Scene in tanna chuan doctor lo langin ani chuan ka lawmpui a che Miss Lin tunah hian fa kar sarihna i pai mek a ni a han ti. Mahse a hma a thu mek chu a lawm hmel vak lo a, report chu enin a rilru chuan engtin nge nih theih thla khat chiah awm tawh sin kan kum thum contract atan khan a lo ti. A hun kal tawh ngaihtuah chhuakin a pasal ni lai mek Yi Chen chuan an contract chu pein a hnenah, Ka pu vang chauhin a ni kan inneih ang, chuan kan inneih hun chhung tur pawh kum thum a ni ang tih hi a lo hrilh a. Doctor hnenah chuan, Fa hi ka ti tla duh a ni a han ti. Ani chuan, Miss Lin mahse phiri pai asin tia a han hrilh phei chuan a thawng hle a. Inah chuan lungngai takin a lo awm a, a pasal Yi Chen chu a call thin, mahse a la thei bawk si lo. A rilru chuan, Kum thum lai kan lo khawsa dun ve tawh a, tichung pawh chuan ti hian maw min la tih dawn a ti a. T_V ah chuan news lo langin reporter te chuan Tang Group President hmangaih hmasa ber Miss Wenkin lo letin amah President Tang Yi Chen ngeiin airport ah a lam a ni an han ti chu a thinrim ve hle a. Dingin, Awle, hei vang ngei hi a ni maw? Ka call i lak thei loh, a ti a. Amah chuan call dawngin a han lak chuan mipa pakhat a lo ni. Ani chuan, Zhao Su tia rawn koin news kha ka lo hmu a, i tha em? a ti. A tha thu leh eng pawh ni se Tangi Chen te chuan ama duh thu ngei a min nei a ni lo a, a tur ve reng a nia a lo ti. Kan contract a zo tep tawh a tih vel sawiin a lo call tupa hnenah chuan min ngaihtuah avangin ka lawm e, mahse keimahin ka buaipui thei ngei ang tiin call chu an dah a. A pum chu khawihin, Naute te u, lungngai suh u, pa nei dawn lo mah ula, in nu hian tha takin ka enkawl ngei ang che u, tiin amah leh amah chu a inbia. Zing a lo nih chuan thutthlengah khan a lo muhil a, doorbell ri vang chuan harin a va hawng e. Wenking kha lo niin ani chuan Yi Chen sana lo kengin a hnenah chuan Tungei nih a han ti hmasa. Wenking chuan. Aw, nang hi a nupui an tih kha i niang maw? tiin Hei, nizanah a sana ka inah theihnghilh a, lo pe let turin ka lo kal a nih hi, tiin a pe. Ani pawh chuan a han en a, A ta ni ngei hi lo tiin Miss Kin chu tih tur i nei lo hle a niang maw? Hetiang thil ho tak pe tur te i lo kal theih a lo ti ve. Wenking lu han tum ringawt chu lo dangin Eng nge tih i tum a, i let thei tawh ang a lo ti. Ani lah chuan, He hmuna thu ber emaw i inti em ni? a lo ti a. Mahse lo zam duh bik loin, Tunah chuan aw, ka thu ber a lo ti. Wenkin chuan, I zam lo ve hle mai, nang hi chu tunah chuan ka aiawhtu mai mai i la ni a, lo ngai reng rawh, tu zawk nge i chen hian a thlan dawn, nang nge kei tiin a kalsan. Yi Chen pawh lo thlengin choka lama pan a, Zhao Shu pawh lo thu ranin a va pan. Hei, eitur ka lo hawn che a tiin dawhkanah chuan a va dah. Zhao Shu chuan, Tinge nizan i lo haw lo a, ka call ah i la thei si lo a lo ti vat. Ani chuan, Nia, nizan khan Northern Province lamah meeting kan nei a, chuan ka phone battery lo thi nen ka hrilh thei lo che a a lo ti. Hei ei la ka va intifai ve ange tiin a kalsan a, Zhao Shu chuan a sana kha humin Tangi Chen ti hian maw dawt min la hrilh zel dawn ti rilruin a inbual zo a lo let leh pawh chuan a eitur dah a lo la khawih loh vang chuan I ei peih lo ami tiin a dah thla a, a lawm loh hmel em avang chuan Tinge i mood a fuh chiah na nge a ti. I chen hun kal tur rawn langin a hmani kha a ni a, Wenkin khan lo hmuhin a car chhungah chuan Unau pa Yi Chen nupui neih dawn te chuan mi pawh lo rawn ve tur a nia, i pu vangin i nei tih chu ka hria a, i duh thu reng vang pawh ni loin chuan tunah i nupui pawh hi then vat rawh tih vel chuan a lo hrilh. Yi Chen chuan lo hau hrepin ka nunah lo buai tum suh tiin chhuak tur chuan a lo ti. Wenkin chuan a bula a sana chu la in a chhuak tau zui nghal a. Yi Chen chuan a secretary hnenah chuan Li Chen, Northern Province lamah meeting turin kal ang tiin an chhuak ta nghal. Tun hunah lo let lehin an serious dun hle a, Zhao Shu chu tu emaw in lo call in tunge a zawh chuan tumah ni loh thu in a lo chhang a, a rilru chuan Lin Shu kum thum chhung khan i chungah eng chiah nge ka lo tih ni tiin a inzawt. Zhao Shu chuan a hnenah chuan I Chen, hei kum thum kan contract pawh a zo tep tawh a, thla khat chiah a awm tawh. Engtin nge niang a tih chuan a rilru chuan Yi Chen chuan thla khat lek a awm tawh a, ka kiangah hian a awm peih tawh lo hle a ni maw tiin a ngaihtuah. Inhum ruhin eng hunah pawh kan sut thei tawh e a lo ti a. Zhao Shu pawh chuan a rilru chuan a tawp thleng a peih lo a ni ngei ang a lo ti ve bawk. Insum deuh chung hian ani chuan tihfel hun tur sawi chiang ila a ti. Yi Chen chuan a lawyer a lo biak tur thu leh ni hnih khat vel bak a ngai lo ang, i sign tur ka lo buatsaih dawn nia tiin a hrilh a. Chuan villa hi i nei anga chu mai ni loin city centre a apartment nen sawn pawisa fai million za ka pe bawk ang che a tih chuan Zhao Shu chuan In chu a ngai lo, chuan pawisa pawh million sawm a tawk, chu pawh chu ka ru let leh ang che ka neih hunah a lo ti. Yi Chen chuan, Hetiang fakau hian a ni maw, kei nen inzawmna nei loh i duh a a han ti. Zhao Shu erawh chuan, Ni lo e, kan pahniha buaina kan nei loh nan a ni a lo ti ve thung a. Yi Chen chuan an hun kal tawh te ngaihtuahin amah chuan chutia an innei chu hrehawm a ti ngai hauh lo a, a haw te chu nuam a tih phah em em zawk hi a lo ni a. Harh chhuakin a ding a, Awle, ka lawyer chu lo buaipui turin ka lo hrilh dawn nia, a rei lo turah ngai ang tiin a kalsan. Zhao Shu chuan a rilru chuan Kan hlimna te chu a rei si lo a tiin Ka tel loin i hlim zawk ka beisei a ti ve vawng vawng a. Scene rawn inthlakin Civil Affairs Office atang an lo chhuak a, an inthenna ti felin pawnah chuan Zhao Shu chu tlangval pakhat hian a lo nghak. Wenkin pawh rawn tlan pheiin Unaupa Yi Chen tiin a rawn vuan a. Ka lo nghak che a, a han ti. An thil ken a hmuh chuan a lawm ru hle a. Hetianga hmaa in inthen hi ka lo ring lo a, a ti leh. Zhao Shu pawh car lamah pheiin tlangval chuan lo hawn sakin a thu lut. A rilru chuan, Tangi Chen, kan inhmuh tawh loh ka beisei, a ti a. Yi Chen pawh chuan, Saw saw, a mipa hmangaih chu a ni ngei ang, tiin Zhao Shu i zalen ta e, a ti rilru ve bawk. Hun a lo liam a, kum sarih lai a lo vei tawh. Zhao Shu pawh China ah rawn letin a kiangah chuan a fate ni awm tak chu an lo lang ve a. Hmeichhe naupang chuan, A nu, ka zuna chhuak a lo ti. Ani pawhin, Ka lo kalpui ang che ti a hruai a tum chu a lo duh lo. Zhao Shu hnenah chuan, A nu, Nono hi a lian ve tawh, i kalpui kher ka ngai tawh hleinem a lo ti. A unaupa chuan, Keiman ka lo veng ang tiin a kalpui theih thu chu a hrilh a. Ani pawh chuan, Aw le, cheng cheng kutah ka dah e tiin a kaltir ve mai. An lut a, chutia pawna a lo nghak chu Wen King kha rawn thlengin kal tur chuan a lo sawm. Yi Chen chuan naupang te a nghah thu chu a lo hrilh. Mahse ani chuan auction an ṭan ṭep tawh tiin designer Shi Yu thil kha min leisak i intiam kha tiin a kal luhpui ta daih a. Zhao Shu te nen an inhmu lo chiah chiah. Nono te unau lo chhuak pawh chu in va rei ve, pawnah Aunty Sisi in min nghak rei tawh lutuk tiin a kalpui nghal. An chenna tur an thlen chuan a tha thu vel an sawi. Linshu chuan Nono chu tinge i va hlim lo ve tiin a han zawt. Mipa hmeltha deuh an tawh thu leh mahse thla a lakpui hma a a lo kal bo hman thu a lo sawi a. Chen chen pawh chuan hmeltha a ti lutuk a a lo ti. An lo nui a, Linshu chuan Nakinah i hmu leh em em ang tiin a lo hnem. Call a dawn chu a han lak chuan Miss Lin auction neihna lamah i thil an lilam dawn avangin i lo kal ve theih chuan an rawn ti a, ani pawh chuan a kal tur thu in a lo chhang. Aunty Sisi hnenah chuan a fate chu lo en zuai tura thu chahin an kal a. Chen chen chuan Nono hnenah chuan Kha uncle kha i duh viau em ni? a han ti. Ani pawh chuan Aw, amah kha kan pa atan ka duh a ni a lo ti a. Aw le, kei pawn ka duh alawm. Tih dan kan ngaihtuah dawn nia, a lo ti a. Engtin a lo tih chuan plan kan ngaihtuah ang e, a lo ti. Action neihna turah pawh Yi Chen leh Wen King te chu an thleng a. Miten an lo hmuh chuan an lo fak hle a, an inhmeh hle mai tih teiin rei vak loah Lin Shu rawn thlengin a hmai khuh nan hmaikawr lo vuahin a rawn lut chu chhe lo an lo tiin an lo en nasa hle. Yi Chen te thutna piah lawkah chuan a thu ve a, amah Yi Chen tak ngial pawn a hmuh hnu ang tiin a lo en deuh reng a, Wenkin chuan, Tinge i hriat hnu em ni? Nge i duh zawk? I va en ngun ve a lo ti. Ani lah chuan hma lam ngaihven turin a lo ti thung. Linshu pawh chuan anni chu lo enin an inmil hle a ni ngei ang a lo ti ve a. An host rawn ding chhuakin channa a rawn nei a. Designer Shi Yu design a nih thu te sawiin thi mawi tak mai a rawn ti lang. Chu thil chu million sawma chan a nih tur thu a han sawi chuan Yi Chen chuan Million sawmngain a lo chhang a, an chhan san em avang chuan mite mak tih chu a hlawh hle. Lin Shu pawh chuan mak a ti hle a, Yi Chen erawh chuan amah a hriat chhuah vang chuan a rilruah a cham reng mai a, chuta karah a dawt leh a an lilam tur chu rawn ti langin Zungbun, The only one in this life tih a phuah a ni a, chu veleh Yi Chen chuan hre chhuakin Lin Shu sawi a hma an inneih laia mi kha. Designer Shi Yu anga indah Lin Shu chu va enin, Nang hi i ni em? a va ti. Mahse ani chuan, Min hai a ni ngei ang a lo ti a. Chu zungbun chu million sawma chan niin, mahse Yi Chen chuan million za laiin a lo chhang nghal a. A kutah a awm leh ta. Mite chuan Miss Wen chu a van nei hle mai, an inhualna zungbun tur a ni ngei ang an lo ti ve bawk a. Chutia an chhan zawh chuan Lin Shu pawh rawn ding chhuakin lawmna a hlan a, a chhuak ta nghal. Yi Chen chuan zui mai a tum a, mahse a thil lei te kha an lo pe a. Ani chuan Chi chu Wenking pe vatin zungbun chu a la a, a tlan chhuak nghal daih. Wenking chuan, Tinge zungbun kha ka ta tur a ni lo em ni? tiin a au zui a, a thi pek pawh chhuatah a vawm a, a thinrim hle. Tu emaw call-in eng emaw ah min pui la ka duh a ni tiin a hrilh. Chutih laiin Yi Chen chuan Lin Shu chu lo umin a hmu zo lo a, a zungbun kha kengin kei hian ka ngaihruat zawk em ni tiin a inngaihtuah. Scene a rawn inthlak a, company building lian tak lo langin Nono leh Chen Chen pawh a chhungah an lo lut mek a. Nono chuan, Hetah hian maw uncle kha a thawh a a lo ti. A unaupa chuan an chhui chhuah tawh thu a lo chhangin receptionist bulah chuan va kalin ani chuan, Enge heta in lo tih dawn? a lo ti. Anni chuan an pa an hmuh tur thuin an lo chhang a, Tunge in pa chu? a lo tih chuan Tang Yi Chen an lo ti. Anni chuan an lo awih lo hle a, dawt sawi lo tur chuan an lo ti. Mahse anni chuan thu dik a nuih thu chu an lo sawi ve tlat a, Yi Chen pawh a rawn lang hlawl. An lo hmuh ve leh Nono chuan a pa tih a lo kuah nghalin ani pawh chuan a lo vuan vat. Midang lo awm ve te chuan Ehe, kan President hi fa a la nei lo emaw ka tia, heng naupang te hi Miss Wen-i nena an fate tihna nge eng nge awmzia tiin an lo buai nghal hle a. Yi Chen chuan a office lamah hruaiin an hnenah chuan, Aw le naupang te u, kan inhmu leh ta a, a hma khan hmeltha min ti a, tunah in pa angin min ko leh a, enge awmzia a han ti. Anni chuan an pa tura an duh thuin an lo chhang a, a chhawng kher mai. Tute nge in hming a tih chuan Nono chuan lo chhang vatin, Kei hi Nono ka nia, chuan ka unaupa hi Chen Chen a nia lo tiin, mahse Chen Chen zawk chuan an hming pum lo hrilhin Lin Yu Chen a nih thu leh a unaunu chu Lin Yu No a nih thu chu a lo hrilh ve thung a. Yi Chen chuan, In chenna sawi ula mi ka thlah tir dawn cheu nia a han tih chuan Nono chuan, A pa min pet chhuai tum em ni? a lo ti. A pa a a lo ti hu. Nono vek chuan, Pa, ka ril a cham e tiin an hma ei tur chu a melh. Chen chen pawh chuan lo kawkin, Nono hian strawberry cake hi a ei chak tiin a lo hrilh vat. Yi Chen chuan lo laksakin a eitir a. A rilru chuan Lin Shu pawh khan a ngaina sin a ti a, a nui deuh. Chen Chen chuan nupui nei tawh em tiin a zawt a. A nei loh thu chu a lo chhang. A nih bialnu a lo ti leh. Bialnu pawh a nei loh thu chu a lo sawi leh a. A nih chuan kan pa atan i tha dawn lutuk tiin a sawi chu zakin a inhup leh a. I chen pawh lo nuiin inchhungten an ngaihtuah ang che u, eng nge an ti re re a han tih chuan an nu chu a buai thin thu an lo sawi a, eng hna nge a thawh a han tih chuan Nono chuan designer thiam deuh a nih thu chu a lo sawi. A hming a zawh chuan Lin a ti hman a, mahse Chen Chen chuan a ka lo hupin an nu hming chu Chen Si Si a nih thu chu a lo sawi keuh. Nono chuan an nu call a dawng a, Khawnge in awm a lo ti. Chen Chen chuan Nono in strawberry cake a ei chak a, kan lei, hei kan lo haw dawn chiah tiin dawt a lo hrilh. Yi Chen pawh chu a lo nui tawp. Lo haw vat tur chuan a tih takah chuan an ni pawh kal an tum a, Nono hnenah chuan a phone number a sana ah chuan a save sak a, mamawh in neih chuan min lo call dawn nia tiin a kal tir ta bawk. An chhuak tur chu an nu rawn lut hmuhin an bir ru vat a, Lindsay pawh receptionist hnenah thil lo dahin Tangi chen ta tur tiin a pe a, chu thil a pek chu million sawm kha a ni. A hma an inchhena a lak kha chu chu dahin a chhuak leh nghal a, chutia a chhuak chu mipa pakhat hian a lo en. Wenking kha call in a hnenah chuan I thil chhui tura min tih kha ka lo en tawh a, i ring dik e, Shi Yu kha Lin Shu a ni tiin fa pahnih a nei bawk tiin a hrilh a. Nono leh Chen Chen chhuak tur pawh a en ve reng a, Wenking chuan lungawi lo zet hian Ka rin dan che a ni tiin an ni kha min dah that sak la chuan Tang Group share 20% hi i ta a ni ang a tih chuan a lo phur hle a, Ti reng mai tiin mahse i thutiamah khan i din ngheh a ngai a nia tiin call chu an dah a. Yi Chen chu a hna ah a lo buai hle a, receptionist khan Lin Shu thil dah kha a va pek chuan lo hrethiam nghalin a lo let leh tawh a ni maw a ti a, a hlim ru ve hle. Receptionist chuan tu maw lo let a lo ti hu, chutih rualin a hun kal tawh ngaihtuah chhuakin million sawm ka la ang mahse ka ru let leh ang che a tih kha a hre chhuak a, eng nge ngaihtuah ang le tiin amah chu a inbiah a. Receptionist hnenah chuan he thil petu che hi lo zawng chhuak rawh tiin a chhuah tir. Chutia a awm lai chuan call dawngin Nono a lo ni. A pa tiin min min zui a nia tiin a lo hrilh. Hlauthawng taka tlan chhuak nghalin a secretary hnenah chuan Li Chen location awmna hi lo chhui rawh tiin a au nghal. Chutih laiin Lin Shu leh a thiannu Sisi pawh kha an lo hlauthawng hle a. An lo thleng har lutuk chu Chen Chen khan lo call in, A nu, mi tu emaw in min zui a nia tiin a hrilh. Chutih rualin an man a ni ngei ang, an tawngah chuan a hrethiam a, Lin Shu te thian dun pawh chu an chhuak ve nghal. Car ah tlan chhuakin an location awmna check in an kal nghal a, chutiang bawkin Yi Chen chuan a lo chhui ve a, an tlan ve mek bawk. Nono leh Chen Chen te lo langin an haw tur kha an hma mipa lo lang Wen King biakpa khan lo zui ruhin Chen Chen chuan a lo hrethiam vat a, Nono hrilhin nangin a pa call a, keiin a nu ka lo call ang, an inhmuh theih nan chance tha tak a ni bawk ang tiin plan an siam a, tlan chhe chung chuan an call. Anmahni zuitupa chuan chutia an tlan chu a um zui ve nghal bawk. An lo harh chhuah chuan hmun pakhatah lo awmin hrui hian an lo phuar a, Nono chuan hlauhin engtin nge kan tih tak ang a lo ti. Mahse Chen Chen chuan lungngai suh, a nu leh a pan lo thleng vat ang tiin a lo hrilh ve a. Chutih laiin anmahni mantu kha lo kalin thil a rawn keng. Chen Chen chuan tunge kan pa hi i hria em? Min ti na nih chuan i chak dawn lo a nia tiin a lo hrilh a. Chu pa lah chuan pawi a lo ti vak lo. Vuak a han tum chu chen chen chuan chu an lo thleng a lo ti. Mahse chu pa chuan nanga bumin ka awm lo ang a han ti a, vuak a tum leh chiah chu car a rawn thleng. Chu pa chuan, Mister Tang car a ni tlat mai tiin a tlan chhe nghal a. Yi Chen pawh rawn tlan pheiin an phuarna te chu a phelh a, In tha em tiin a zawt nghal sawk sawk. An ni pawhin a nu a lo thleng ve tep tawh ang an lo ti a. Rei vak loah Lin Shu te pawh lo thlengin a rawn ngaihven nghal vat. In tha em? Ka thiam lo a ni. In nu hian ka venghim tawk lo cheu a tiin a tawng thlamuan mawlh mawlh a. Yi Chen chuan a lo en nasa hle. Dingin nang maw a lo ti. Lin Shu pawh chuan lo enin Yi Chen chuan an ni hi i fate em ni a han ti. Naupang ho chu Sisi chuan a lo buaipui a. Lin Shu chuan aw lo tiin kum engzat a tih chuan dawt hrilhin kum nga an nih thu chu a sawi a, mahse a awih vak lo. Kum nga tan chuan an lian tawh lutuk a lo ti a, mahse Lin Shu chuan thu dik a nih thu in a lo la chhang fan. Chutia an awm chu Nono leh Chen Chen lu rawn haiin nikhaw hre loin an awm nghal a, an hlauthawng hlawm hle. Damdawi in lamah kalpui nghalin an lo nghak. Doctor rawn chhuak chu chanchin an lo zawt vat a, doctor chuan damdawi a hrai an nih thu leh an thil tawn vanga chutia awm an nih thu hrilhin tunah chuan hlauhthawnawm engmah awm tawh lo e tiin a lo hrilh a, a kalsan. Linshu pawh a lu rawn haiin Yi Chen chuan a lo vuan vat a. I tha em tiin ani chu lo awm sawnin ka tha a lo ti deuh hmak. Sisi hnenah chuan lo va let la, company lam lo va buaipui rawh, kei hetah ka lo awm ange tiin a kal tir a. Yi Chen hnenah chuan engtin nge khatah khan i lo awm theih, i thil ti em ni a han ti nghal tlawng. Yi Chen pawhin min ringhlel aniang maw lo tiin Mahse, i rin ang a ni hauh lo a nia, anni nen hian a hmain kan lo inhmu tawh a, ka phone number te inpe in buaina an tawh khan min lo call a, ka kal mai a ni a lo ti. Mak a lo ti hle a, chutia an lo inhre sa chu Yi Chen chuan ka fate an ni em a han tih chuan ani chuan an nih loh thu leh pasal dang a nei tawh thu chu a lo hrilh a, a theih ang ang chuan dawt chu a sawi zui zel. Call dawngin a pick a, Unau Payo tiin ani chu an chanchin te chu a hrilh a, Hospital ah lo kal rawh a ti. A dah hnu chuan Yi Chen chuan khatiang khan min ko ve ngai hauh lo a lo ti. Lin Shu chuan Nangte chu Miss Wen tan unau pachen alawm i nih, midangin an koh ve kher che a ngai ami a lo ti a, a kalsan hmak. Hmun dangah lo nghakin a bag atang zung bun a phawrh a, Gio a rawn thlen ve leh chuan hei hi bun rawh tiin a bun tir a, a hruai nghal. Yi Chen bulah va kalin a inhmelhriat tir a, hei hi ka pasal Lin Gio a ni e tiin Yi Chen chuan mak a lo ti hle a, chu pa pawh chuan lem chu chang chhun zawmin a kut dah hmain chibai le kei hi a pasal ka ni e a lo ti ve. Linshu chuan zungbun ka lo keng chu a zia hle mai a ti a, mahse Yi Chen chuan a lo awih tlat lo. Linshu chuan I awi emaw, awih lo emaw, awmzia awm lo e lo tiin vawiina ka fate min lo chhan sak avangin ka lawm e, mahse tunah chuan hei kan lo buaipui ve tawh ang, min kalsan thei ang tiin a chhang a. Yi Chen pawh lungawi lo tak chuan a kal ve nghal. A kal liam hnu chuan a vawnna chu la thlahin ngaihdam a dil a, chutianga a hmang ringawt chu ani pawhin tinge ani kha i hrilh mai lo a, a fate an ni tih hi a lo ti. Mahse Linshu chuan a lo hrilh duh hauh lo a, a hria nih chuan an chhungkaw thil tih theihna hmangin ka hnena tah a la hrang ang a, chu mai bakah Wenkinin ka fate hi a ngeih dawn lo a, A tina duh mai ang a lo ti. Mahse Jiyua chuan a lo duh ru reng tawh a, a hnenah chuan chutianga a pasal anga a sawi chu a pawi loh thu leh a duh a nih phawt chuan a fate tana pa a nih theih thu chu a hrilh a. Linshu chuan a lo remti chuang lo. Jiyua chuan ka zen kan ni tih chu ka hria. Mahse thisenah inzawmna kan nei chuang lo a, a tih pawh chuan ani chuan a unaupa ang chiah a en theih thu hrilhin a zungbun chu a phelh a, Hei hi ka design thar ber a nia, i hmeichhe duh tak i hmuh hunah i pe dawn nia tiin a kutah chuan a pe a, a kalsan. Jaya pawh chuan a en zui vawng vawng a. Yi Chen lah amahin a lo awm a, zu lo inin a thil tawn leh hriat te vang chuan a lo lawm vak lo hle a. Lin Shu chu duh rengin mahse a ti lang thei si lo. Chutia pasal dang a nei anga a hria te chu a lungawi lo hle a. Kum thum chhung kan innei a, ka lakah eng feelings mah i lo nei miah lo a ni maw? tiin amah leh amah chu a lo inkawm. Chutih laiin Wenkin kha a rawn lut a, Unau Pachen tiin a rawn ko. A ni lo rui chuan a lo hmu chiang lo ni ngei tur a ni. I lo let tawh a, a lo ti. Wenking pawh chuan va panin, Tinge, zui va in nasa ve, a va ti a. Yi Chen chuan, I lo let a, Lin Shu a han tih chuan a ruk chuan thinrim hle mah se a tan hun tha ah ngaiin a lo chhang. Han fuh a tum chu lo dangin Yi Chen chuan a nam sawn a, harh chhuak thutin, Eng thil nge tih nia i inhriat a? a ti. Wen King chuan, Unau pa Chen, midang hmingin min ko reng a, mahse kei hian nang bak duh ka nei lo ka tih tawh kha, tinge hetianga min tih a han ti a. Ani erawh chuan, Engtin nge hetah ka inah i rawn luh theih a lo ti. Ani chuan, Jargawan i chanchin a sawi a, nangmah hnem tur che in ka lo kal a ni a han ti a. Yi Chen mu chu a fuh lo hle a, chhuak turin a ti. He hmunah hian lo kal tawh suh, tiin a hau zek. Wenkin pawh chu lungawi lo deuh chuan a kal a. Linshu, i chak dawn lo khawp mai, a ti zui nghe nghe. Linshu pawh a fate kianga lo awmin eitur te a lo pe a, Jia pawh a rawn thleng ve chiah. An tih tur vel kengin Linshu chuan, I lo kal a, kan van lawm ve, tiin a fate chu lawmthu te a sawi tir a. Jia chuan kai hrangin a zungbun pek kha a pe let a, Hei hi la let rawh, a hma a ka thil sawi kha chu hre lo angah in ngai rawh, chuan hei hi bun la, nakinah Yi Chenan a hriat chhuah chuan a tha lo zawk ang, a tawp thlengin lemchan ka inhuam a nia a ti. Bun tir a han tum chu keimahin ka bun thei tiin a lo la a. Chutia an inbia chu Chen Chen leh Nono ten an lo en reng a, Nono chuan eng emaw awm a va ang ve a han tih chuan Chen Chen chuan Uncle sawn kan pa luah lan a tum a ni ngei ngei ang a lo ti. Nono chuan a theih loh a lo ti chhuak vak a, an lam an hawi chuan lo kun vatin Jia chuan a kidnap tute kha ka chhui tir mek a ti a hrilhin Tang hi chen thil tih a ni thei mai angem a han ti a, mahse ani chuan a nih loh thu chu a lo sawi. Wenkin a rinhlelh zawk thu in a lo chhang a. Yi Chen chuan tih duhna chhan tur a neih loh thu chu a hrilh. A fate va panin engtin nge uncle Tang kha khami ni khan a lo kal ve theih a han tih chuan Nono chuan a pa kha unaupa hian call turin min ti a, chuan aman nangmah a lo call che a han ti a. Chen Chen chuan a lo dang hman lo. Lin Shu chuan a pa a a han ti. Nono chuan, Aw, nu, a ni kha, in inneih certificate ah khan a hmel kan hmu tawh alawm, chuan kan pa a ni tih kan hria a han ti a. Lin Shu chuan, Ni e, min ngaidam ru, ka hrilh loh vang cheuhin kan pathum hian kan inthen hrang ang tih ka hlau em atin ni a han ti a. Mahse anni chuan, Engtikah mah kan inthen hrang lo ang, an lo ti. Ani pawh chuan, Ni e, kan awm hauh reng ang tiin in lamah ka hruai haw ang cheu aw a han tih chuan, Aw an lo ti rual a. Jia pawh chuan lungngai lo turin leh Chen Chen leh Nono chu venhim an nih reng tawh tur thuin a lo hnem bawk a. Lin Shu chuan lawmthu chu a hrilh nghal mawlh mawlh. Yi Chen pawh lo langin a assistant khan report lo pe in kidnap tu chu Zhao Gao a nih thu a han sawi chuan mak a ti hle a. Amah maw engvanga ti nge a nih? Amah ni loin tih tirtu a nei a ni ngei ang lo tiin chhui chiang turin a lo ti nghal. A assistant chuan an ni kha i fate an ni si lo a a han tih chuan a tan mi pawimawh an nih thu leh lo chhui zui tur chuan a ti a. Chuan Lin Jio kha a han tih chuan a ni hi Beichen group manager a ni tiin a hrilh. Mahse a ni lakah chuan nang chu i sang lutuk e, buaina a awm lo a ti a. Yi Chen chuan Aw le, tiin a kal tir. Amah a a han awm chu Lin Shu in a pasal anga Ji Yo a hmelhriat tir lai te kha a ngaihtuah chhuak a. Lin Shu, kei hian kumkhua in ka chan dawn tak tak che em ni? tiin a phun sup. Lin Shu te pawh lo awm ho in call a dawng a, a thawhpui nu chuan design party a sawm a nih thu leh a tan ka la that thu a han hrilh. Mahse a fate a han en a, kalsan a hre em vang chuan hnial a tum a, mahse Jia chuan lo ngaihtuah duh suh, ka lo awmpui ang a ti. Chen chen pawh chuan thu an lo awih tur thu chu a hrilh a, chutiang a nih takah chuan aw le ka lo kal ang tiin a hrilh. A kawr hak tur lo buatsaih turin a chah nghal bawk a. Call a dah hnu chuan Jaya chuan World class designer i nih hun kan nghak lel tawh a nia a han ti. Ani pawh chuan Theihtawp ka chhuah ngei ang a lo ti ve a. A hnenah chuan I kutah ka dah a nia tiin a kalsan. Jaya chuan lehkha te chhiar sakin a lo awmpui dawn a ni. Party na hmun a lo lang a, Wenking chuan pa pakhat hnenah damdawi lo pe in zan in hian designer Shi Yu a lo kal dawn a, hei hi engti kawng zawng pawn i lo ei tir tur a ni, chuan a hnuah chuan i duh duh danin i ti thei ang tiin a hrilh a, ani lah chu a lo phur nasa mai. Lin Shu pawh chu mawi taka incheiin a lo lang a, mite chuan a lo kal thei chu lawmthu an lo hrilh. Intur pek an tum a, kha pa khan damdawi kha lo pawlhin a va pan. Zu chu dawmpui a han tum, mahse ani chuan a intheih loh thuin a lo chhang. Mahse, a tih luih tak tlat avang chuan a in ta nge nge a, an piah atang chuan Wenkin khan a lo en ve reng bawk. Rei vak lo hnuah chuan a lu rawn haiin dawhkan van chuan a ding ṭawk ṭawk a. Kha pa kha lo kalin i nuam sam lo em ni? Ka lo pui ang che tiin a va khawih. Ani chuan a lo duh lo hle a, a lo nam sawn. Mahse, a thil invangin a rui nen a tang tha thei si lo. Misualpa chuan a hmui hupin tunah chuan tuman an pui thei lo che tiin a kalpui a. Mahse, Lin Shu chuan a phone chu a thlauh a, emergency contact a in on nghal. Wen King chuan reporter pahnih lo hruaiin Lin Shu chu tih hmingchhiat a lo tum hi a lo ni. Yi Chen pawh hna lo la thawkin mahse a rilruah chuan Lin Shu ringawt a lo awm a, Jia khan tha takin lo enkawl lo ta se tih vel a lo ngaihtuah. Chutih laiin a phone ri chu a la a, Lin Shu chuan a emergency contact ah lo dahin buaina a tawk tih a hre thei a, location a inthawn nghal avang chuan rang takin a kal nghal. Chutih laiin Lin Shu lah kha pa khan lo sual a tum a, lo indang ve chang changin a kutah a han seh sak chu thinrimin a beng pawp a. I hi chen te pawh kawngah car an lo insut vangin a lo tang a, a hmanhmawh chu ke in a tlan ta ringawt. A va thlen chuan phone location kha a han zawng a, chutah phone lo let reng a hmuh chuan waiter hnenah chuan hmeichhe hmeltha ve tak i lo hmu em tiin a zawt ta ringawt a. Ani chuan pa pakhatin a zawr buai reng thu a lo hrilh a, chuta karah An piah corridor a Wenking leh midang pahnih phei a hmuh chuan mak ti takin a zui ve nghal. Lin Shu lah chu kha pa khan lo sual phet chu a lo la tum a, a indanna lamah a lu ah chuan thilin a chhu a, kal a tum chu a lu haisa nen a kal hlei thei lo. Chuta karah kha pa khan a ke a lo manin khumah a bawk tlu leh a. An inbawh tha leh. Chutia an awm lai chuan Wen King leh reporter te kha an lo lut a, an thla chu la in Wen King chuan, Aw le, tikha chuan i lar tawh khawp ang le, naktukah chuan a lo ti. Mahse Yi Chen rawn thleng vatin amah sual tumtu chu a rawn pawt sawn a, Lin Shu chu a kawr chung a khuh vatin, I tha em hlau suh, ka awm tawh hi a ti. Ani pawh chu a lo bu nghat a. Yi Chen hnenah chuan kha pa khan ngaihdam a lo dil nghal vat. Mahse ani chuan in company he khawvel ata nuai chi miin a awm ang a lo ti ta pawp a. Wen King min tih tir vek a ni a han tih phei chuan Yi Chen chuan nang pawh kha hremna i hmu khawp ang a lo ti ve nghal. Lo insawi thiam tum mahse ani chuan ngaithla duh lovin Lin Shu pawm chuan a chhuahsan a, a thinrim hle. Engtin nge lo kal theih tiin a reporter rawih te lah chuan Miss Wen pawisa chu an lo ti a. Ani lah chuan thinrim deuhin ngawi hmak ru a lo ti a, an hlau chu an chhuak nghal daih. Yi Chen chuan a villa lamah pawm pheiin khumah a mut a, a assistant Li Cheng chu call in doctor lo tir vat turin thu chu a pe nghal. Lin Shu lah a awm a nuam thei lo hle a, Yi Chen in i tha em tia a zuk ngaihven chuan a kut lo lak sakin amah chuanin pawt hnaiin a fawp ringawt a, Yi Chen lah chuan a lo duh sa bawk nen insum thei ta lo chuan a lo kiss ve mai bawk. Ka kal tir tawh hauh lo ang che tiin a rilru chuan a inbia a. Mahse rei vak loah chuan Lin Shu chu harh chhuak deuhin, Ni lo, kan ti thei lo tiin namsawn a han tum a. Mahse Yi Chen chu lo che sawn duh tawh loin a zung buna buna hmuh chuan phelh sakin a fawp leh a. Lin Shu chuan, I hmei nih ka duh hauh lo ania tiin a phun sap, a namsawn leh a. Mahse ani chuan, I ni lo ang, a lo ti. Wen King a han lam a, mahse ani chuan, Ani kha ka duh lo e, a lo ti. Thil dang an sawi leh hma chuan doctor lo thleng hmanin a rawn lut a, Tunge enkawl ngai? a rawn ti. Yi Chen chuan a lo kawh hmuh vat a, amah pawh bathroom lamah a kal zui nghal a. Doctor chuan Lin Shu chu damdawi pein, Hei hi ei la i zia mai ang, tiin a kalsan. Lin Shu chuan chhuata scented candle a tih tlak kha chharin a lo la nei reng a nih hi tiin an hun kal tawh a ngaihtuah chhuak a, a mu that theih loh thin vangin a lo pe hi a lo ni. Mahse harh chhuakin a peih hman loh vang maia la kawl a ni ngei ang a ti a. I chen pawh rawn thlengin a towel ken chuan a hmai a deh sak a, I zia tawh em? a tih chuan ani pawhin a that deuh tawh thuin a lo chhang. I chen chuan hetah hian awm la tiin villa chu a hminga awm a nih thu a han hrilh leh a, mahse ani chuan a duh loh thu a lo sawiin I chen erawh chuan zanin chu kalsawn thei ni lo hetah ha chawl a, naktukah ka thlah haw ang che tiin a hrilh ta tho. A tuk a lo nih chuan an haw lam chu Chen Chen leh Nono leh Jia kha pawnah lo awmin an han hmu chiah chu an lam panin Nono chu a tlan a, A pa tiin Yi Chen chu a va kuah. Lin Shu chuan, Khatin ko tawh suh, pate ti zel tawh rawh a lo ti. Jia leh Chen Chen pawh lo pheiin Jia chuan Nono hnenah chuan, Mi tu pawh pa ti tawh lo tur tiin a lo hrilh ve a. Mahse, Yi Chen chuan an duh a an hlimna nih phawt chuan a pawi miah lo tiin a lo chhang. Enge, buaina i nei em ni? a han ti. Jia chuan, Aw nei e, Lin Shu pasal ka ni a, a lo ti ve. Chen Chen chuan, A tha dawn hauh lo mai, a lo ti rilru. Lin Shu pawhin Nono chu a lo ko vat a. A nu, tinge nizan i lo haw lo a? a ti. Ani pawhin, Ni e, buaina a awm thut a, a lo ti. Jia chuan, I tha em? a lo ti vat a. Aw, a lo tih chuan Yi Chen chuan, Tha lo, lo ti sakin Jia hnenah chuan, Tun atang chuan venghim tawh ang che, a ti a. Ani lah chuan, Ka nupui a ni a, ka hria, min hrilh a ngai lo. A pasal hlui mai nih kha a lo ti chu thinrimin Yi Chen chuan a awmah a va cham a, tawp turin a lo ti vat. Lin Shu chuan a han thlah a, Nono chuan a unaupa hnenah pheiin engtin nge kan tih tak ang tiin a va thu ruk. A nu leh Uncle Jia te hi dawt an sawi char char si a, a awi tak ngial dawn a va ti a. Tihdan ngaihtuah chhuakin paper a la a, a sam pawt thlain a roll hnan a, Yi Chen hnenah pheiin, Hei hi present a nih hi, nakinah hawn hmaih suh ang che tia a hrilh chuan ani pawhin a lo la ve mai. Jia chuan Mister Tang chu kal mai a tum lo em ni? Nge dinner ei ve nghal dawn a lo tih takah chuan a kal ve nghal a. Chen Chen chuan en zuiin, Pa, i fin ngei ka beisei, ka thil pek che kha i hriatthiam ka beisei. Tiin anni pawh an apartment lam pan chuan an kal ve nghal a. Jia apartment ah chuan va kalin eng thil nge thleng tih vel a va zawt, a biang sen a han hmuh phei chuan. Ka thiam lo a ni, ka venghim tawk lo che a. I rual khan bodyguard lo kal tir ni ilang chuan a ti. Mahse, i thiam lo a ni lo e tiin China chhuahsan a ram pawna let leh an tum thu chu a sawi a. A fate nen Jia chuan ka kalpui ang cheu a ti mahse ani chuan a ngai lo e mi hriat loh theih ang bera kal ka duh a tih chuan a lo rem tihpui ve mai a. Jia chuan tu emaw call in Linshu thil tawn kha chhui turin thinrim deuh hian thu chu a pe a. Yi Chen pawh a thin chu a lo rim hle a, a office ah chuan lutin a assistant chuan Eng nge thil awmzia a rawn ti lut? Reporter lo biain Wen King chu police kuta a inpek loh thu leh a tlan bo thu a hrilh a, Yi Chen chuan zawng hmuh ula a tlem berah kum sawm tal a tang tur a ni a ti. Aw le tiin chu mai a ni lo sir, Miss Lin pawh ram dangah a fate nen an kal tur thu ka dawng a a han tih chuan Chutiangah buaina ka nei lo e, lo ti mah se, Nono voice message a han ngaihthlak chuan, A pa, a nu te nen kan zin chhuak leh dawn a, a hma ka unaupa gift kha i en em? Chuan a nu hian pasal a nei lo ania, a tih der mai mai che nih kha a lo ti. I chen pawh chuan a gift kha en vatin samzai a ni tih a hmuh chuan a assistant hnenah chuan paternity test lo nei vat tur chuan a ti nghal a. Chutih laiin Linshu te nufa pawh chu airport ah lo awm tawhin Nono chuan a nu a pa kha mang tha kan ti dawn lo em ni a lo ti. Ani chuan a buai a tih buai a ngai lo e a lo ti. An kal chu Nono chuan a sana atang chuan voice message tur a phun deuh bul bul a. Lindsay chuan eng mawi sawi a lo kal rawh le tiin a kalpui. Yi Chen pawn a lo nghak hlel hle a result chu a assistant rawn kalin a fate ngei an nih thu leh Linshu pawhin pasal a la neih hauh loh thu te a rawn sawi a, a lawm kher mai. A assistant chuan Miss Lin te flight a ni tep tawh a nia a tih takah chuan a tlan chhuak ve nghal a. Linshu te pawh an flight an lo delay a, lo vakual an tum lai chuan coat dum ha ho rawn lang phuk in an hlau chu an lo inkuah mahse i chen a rawn lan chuan an fate chu an lo lawm leh hle tawh a Nono chuan a pa tiin a va kuah ani pawh in lo kuah in chen chen hnenah chuan i pa ka lo let tawh e a ti a. Ani pawh chuan, I fing hle mai a pa, a lo ti. Linshu chuan hrethiamin a ngaihtuah let, Naupang fing lutuk tiin Yi Chen hnenah chuan, I ngei rawn tih dawn, a lo ti a. Ani chuan, Ka rualin haw ru, a lo ti. Nono chuan, A pa, i rualin a nu te nen kan haw thei ang maw, a lo ti a. Ani chuan a theih thu lo sawiin Linshu chu a fate chuan a nu kal ang ule an han ti a, ani chuan an himna i tiam thei angem a ti. A theih tur thu leh tuman an tinat ka phal tawh ngai lo ang cheu tiin Nono chu a pawm a, a rilru chuan ka kiangah i lo let leh dawn e a ti. Linshu pawh chuan a rilru chuan thutlukna dik ka siam em tiin a inzawt a, an fate lah chu an lo lawm ngang bawk si. An chenna villa lo langin huanah an kal a, naupangte chu an lo infiam. Linshu chuan fimkhur turin a lo au a, Yi Chen chuan i la ngai reng a nih hi tiin he pangpar nangma phun te pawh kha I awm loh hlanin ka lo enkawl thin a, an la dam tha teh a nia a lo ti. Dik tak chuan i lo let leh hun hi ka lo nghak reng thin a a tih chuan Linshu pawh chuan I ti tak tak em a lo ti. Aw tia a lo chhan chuan thu dang sawiin Linshu chuan Naupangte an ril a cham ang, eitur kan buatsaih ange tiin a luhsan a. Fridge a han hawng chu a duh ang thlap in a lo inrem e. Yi Chen pawh chu lo kal in thlai hi ka lo sil ange tiin a lo la a, a lo en deuh reng avang chuan tinge ka hmaiah thil a kai em ni a ti. Kai lo e lo tiin tichuan an chhungkua te chuan dawhkan kil ho in hlim deuh chuan chaw chu an ei ho a. Chutih laiin Wen King kha Ji-Yo-a'n lo manin a hmaah a lo ching thi. Wen King chuan hlau deuhin, Eng nge ka chu ngai duh? a lo ti. A hmaa damdawi Linshu in tura a telh tir kha lo kengin, Hei hi eng nge nih hria em? a han ti a, ani chuan hre lo a lo ti tlat. Ji-Ya chuan, Aw le, han ei chhin la kan hria ang chu tiin a barh lui a. Wenking hnenah chuan, Tuna chinah i thil tih kha i ti nawn leh nih chuan hetiang mai mai hi a ni tawh lo ang tiin a kalsan. Wenking chuan Yi Chen a han call a, a la duh si lo. Thinrim deuh chuan Zhao Gao a call a, Min lo pui vat rawh tiin a hrilh nghal. Lin Shu te nufa lo muhil chu Yi Chen chuan a rawn siam rem a, Lin Shu a lo harh chuan I lo haw tawh a a han ti. Ani pawh chuan Aw, mu leh rawh a lo ti a. Mahse Lin Shu chuan Dumplings ka lo tih lum ang che tiin a chhuak a. A tih lum zawh chuan dawhkanah dahin Hei ei la, ka va mu leh ange tia ka la tum chu lo pawt dingin I sam a hnawk deuh a nih hi tiin a siam sak a, ani pawh chuan ka lawm e a lo ti. Kal leh mai a han tum chu dawhkanah chuan pawm chhoin an in en deuh vang vang a, Yi Chen chuan I awm ve thei angem tiin a ei lai chuan a kianga lo thu ve tur chuan a ti a, tui ti taka a ei chu lo enin Dumplings ei ngai lo pawh i ni lo a a han ti. Ani ve thung chuan I siam hi a tui ber. Dawr a siamin a tluk lo lo tiin tui ti deuh chuan a lo ei. Linshu pawh chuan lo en ve rengin President ve meuh si a han ti a, Yi Chen chuan President mai mai ka ni hleinem, i pasal ka nia, kan fate pa pawh ka ni a a han ti. Chutia an titi lai chuan Nono a rawn tlan chhuak, A nu tiin Linshu chuan a lo kuah vat a. Ka harh a, ka zun a chhuak a, i lo awm si lo, a ti. A pa han hmuh chuan, A pa, tiin a va inpawm tir a, I lo haw ve che a ni maw? tiin a zawt. Ani pawhin hna vangin a lo haw hma theih loh thu chu a lo hrilh a. Nono chuan, Keimah aiin hna i ngaina zawk a ni maw? a han ti a. Ani chuan teuh lo lo tiin Nono chuan ani chuan tu ngei duh ber a nu nge kei nge unau pa chen chen a han ti. Yi Chen chuan ngaihtuahin Ah i nu chu ka duhin ka hmangaih ber a mahse nangmah lei unaupa pawh ka hmangaih lutuk cheu a han ti a. Lin Shu chuan a rilru chuan a thil sawi chu tiin a lo ngaihtuah. Nono chuan amusement park ah an kal chak thu a hrilh a, Yi Chen pawh chuan a hna zualpui a zo tep tawh a, a hruai vat theih tur thu chu a lo hrilh. Lin Shu chuan, Aw le, mut a hun e tiin a kaisawn a, Yi Chen chuan a rilru chuan, Ka kiangah an cheng thei ta nia, ka chhungkua te tiin mumang a ang hle mai a ti zui vawng vawng a, a nui suk bawk. Chutih laiin Wen King chu Zhao Gao nen lo awm dunin a lo thinrim kher mai a, a lo ang vak vak. Zhao Gao chuan duh tawk tur a lo tiin, Tang Yi Chen chu i chang dawn chuang lo, keimah hi min nei zawk mai rawh a lo ti. Ani lah chuan a lo duh lo nasa. Plan ver ther tak neiin an nufa ho sawn ka um chhuak vek ang a ti a. Wenking chuan Yi Chen chu va hmuhin Chhingchhiin ngaihdam a va dil chiam a, Ka thiam lo a ni, min ngaidam rawh, nangmah ka duh em vang che in khatiang khan ka lo ti mai a ni, a lo ti. Yi Chen lah chuan, I tlan bo a ni lawm ni? tiin a lo be tha duh lo. Wenking chuan a duhzia te hrilhin, Lin Shu i nei a nih pawn i kianga awm reng ka hreh lo te chu a lo ti a. Mahse, Yi Chen chuan namsawnin duh tawk turin a ti. An inkar a, lo inzeh tum lo turin leh lo tibuai lo turin a ti a. Wen King pawh chuan, Aw le, i thu ang chuan le, mahse ka lo nghak reng ang che, tiin a chhuak a. Pawnah chuan Zhao Gao nen inhmuhin Yi Chen aw a lo record reng niin a record chu pein, Hei hi AI hmangin ka hrilh ang che khan lo siam la, chuan nang pawh Lin Shu leh Lin Jio te lo thlir thlai reng lai, inhnaih taka an awm lai emaw an thlalak lo neih tum ang che tiin a hrilh a, tih tur ka la nei e tiin a kalsan zui ta bawk. Jia pawh a assistant in thu lo hrilhin Miss Lin te ram pawna an zin leh loh thu hrilhin Tang Yi Chen nen an cheng dun a ni tiin Jia chu Miss hi i duh a ni tih ka hria, tinge hmai lak ve mai lo ang, mi tha tak a ni a. A duh ve ngei ang che, Tangi Chen ai thlawt chuan a duh ang che tiin tha taka i inpuanna turin thil ka lo ruahman dawn em ni? a ti. Ani pawh chuan han ti ve ila a lo ti ve mai e. Wen King chuan Lin Shu chu lo hmuhin an inmil lo tih an hmel atang pawh chuan a hriat reng a. Lin Shu chuan eng nge min kohna chhan a han ti. Wen King lah chuan Yi Chen fa a pai thu a lo sawi. Mahse, a lo awih chiah lo. Mahse, sawi zawm zelin Yi Chen-a'n a fate i pai a ni tih a hriat khan a fate a duh vangin a um zui che a. Mahse tunah chuan a fa ka pai a, nakinah in zavai hian a pe chhuak dawn che u tiin a hrilh. I awi lo a nih chuan hei a sawi ngei hi ngaithla la tiin an record siam chawp chu a play a. Yi Chen chuan Wen King hnenah chuan Lunga suh, anni chu ka la dah tha ang a ti hi a lo ni. Linshu pawh chu a chhawng kher mai. Wen King chuan, Kha kha a sawi chu a nia, i awi leh awi lo chu i thu thu, tiin a kalsan a. Linshu rilru chu a buai ru hle a, a lo ring ve tawh bawk nen a rinna chu chawp leh chilhin a chhe leh ta vek si a. Inah lo haw tawhin eitur a lo buatsaih a, a kiangah a fate pahnih lo thu vein Yi Chen rawn haw chuan cake a lo hawn. Eng nge nih han ring teh u a tih chuan strawberry cake a nih thu an lo sawi. In va ring thiam ve tiin a hawng a, No no, hei hi i nu pe la tiin a pek tir. A han ei chu Yi Chen chuan No no tu ngei duh zawk, a pa nge a nu a han ti. No no chuan A pa ka duh zawk a lo ti. Lin Shu chuan a rilru chuan Tang Yi Chen ka fate hi min laksak i tum a maw a lo ti a. Chutia a han en chu a kut a zai fuh a. Yi Chen chuan buaipui vatin Fimkhur deuh ta che tiin damdawi ka va la ang e tiin a kal a. Nono leh Chen Chen chuan an theih ang angin an lo awmpui. Lin Shu chuan Nono hnenah chuan, Nono, i pa hi i duh zawk tak tak em ni? tiin a zawt. Nono chuan, Cake min leisak vangin a lawm nan ka sawi mai mai alawm, ka duh fe zawk che a nu a lo ti. Lin Shu chuan a fate hnenah chuan, Nakinah I nu leh pa hi inthen leh ta ila, tu hnenah nge in awm ang tia zawh lai chuan I Chen a lo thleng hman a, an ni lah chuan an nu bulah an lo ti. I Chen chuan lungawi lo zet hian, Tinge chutiang inthen te i sawi, min kalsan i tum leh em ni? a lo ti. An piah a ding chung chuan naupangte chuan a pa an lo ti a, an bulah pheiin a kut hliamah chuan damdawi a hnawih sak a. Linshu chuan, Khawi hmunah pawh awm ila, i fate an nihna bo dawn em ni? a han ti. Ani chuan, Bo lo e, tinge ka kiangah in vaia in awm mai lo ang a lo ti. Nono chuan, A nu tinge kan awm hrang dawn em ni? a lo ti a. Lin Shu chuan, Chen Chen, i nau kha inchungah lo han infiampui la tiin a kal tir a. Yi Chen chuan a rilru chuan, Naupangte hi ka kiangah awm se, ani hian min kalsan thei lo ang tiin a ngaihtuah a. Dingin a assistant a call a, Nau enkawltu Nani leh bodyguard pahnih lo ngaihtuah ang che tiin a hrilh. Lin Shu chuan, Eng thil nge tih i tum a? a lo ti vat. Ani chuan, Inah anmahni chauha an awm hi a tha ka ti lo, anmahni enkawl turin expert ka ruai dawn a ni a lo ti. Mahse Lin Shu chuan, A ngai lo lo tiin, Anni hian chutiang ni loin keimahni hmangaihna an mamawh zawk, i ngaihdan chu ka pawmpui ve hauh lo che a lo ti a. Kan awm hrang a nih pawn a chang changa i hmuh ka phalsak ang che a han ti chu Yi Chen chuan engtiah ang takin nge min huat a lo tiin mahse hre rawh ka laka ta hi ka chhuah tir tawh hauh lo ang che u tiin a kal daih a Lin Shu tih ngaihna hre lo chu a thu thla hnawk ringawt. Jia rawn langin inpuan a lo tum mek a Lin Shu chu call in inhmuhna tur hrilhin a lo kal ve. Ehe, Jaya, i hmeichhe duh i hmu ta em ni? Tinge min hrilh lo a, thil pek engmah pawh ka lo keng hleinem a ti nghal zung zung a. Ani lah chuan hlim hmel deuh a lo enin a pangpar ken chu a han dah hma a, Lin Shu chu a duh thu hrilhin, Unaunu angin ka en ve thei lo che a ni tiin a hrilh. Lin Shu kalsawn tum chu pawt dingin a chhingchhi a, zungbun a han hmu a, Chutia an awm chu Zhao Gao khan lo hmuhin a fuh dawn e tiin a phone phawrhin video chuan a lo cover a, Jia chuan Min nei rawh, ani Tangi Chen ai khan ka hmangaihin ka enkawl thei zawk ang che, chuan Chen Chen leh No No pawh kan kiangah an awm thei ang, ka fate ang chiahin ka enkawl ang, chuvang chuan min hmang tangkai rawh, nakinah min la hmangaih ve thei mahna. Kan chen dun a, kan inhnaih chuan min la duh let ve em em ang a lo ti. Linshu pawh chuan ngawi vang vangin midangin. Aw ti rawh an lo tih takah chuan a kut chu a han pe a, zungbun chu an inbun tir. Mahse a hnuah Linshu chuan, Ni lo, ka thei lo a ni tiin a zungbun chu a phelh leh a, Jia hnenah chuan a pe let leh. Ngaihdam dilin, Nakinah i hmeichhe duh tak i la hmu em em ang tiin a kalsan a. I chen hnathawk lai chu Zhao Gao khan va hmuhin chanchin a va hrilh. Ring vak lo mah se video kha a han hmuh chuan a lung a awi lo hle a. Chutia mipa dang zungbun a han inbun tir chu an hun kal tawh a Lin Shu in zungbun chungchang a sawina an inbun tir a nih chuan kumkhua atan tihna tia a sawi te kha a ngaihtuah chhuak a, mahse a la ring phal lo. Hriatsual a ni ngei ang, ka lak ka ta a chhuah theih nan kha pa kha hman tangkai a tum mai mai a ni a ti ve tlat a, call a dawn chu a han pick a, in lamah buaina a awm thu leh Linshu chuan a fate pahnih chu chhuahpui a tum a, dan an harsat thu an rawn hrilh chuan hmanhmawh deuh chuan a haw nghal a. In lamah lah Linshu te chu bodyguard te khan chhuah an lo phal lo. An fate pawh chuan a nu thu inzawm loh chuan a pa in a ban ang che u an lo ti. Mahse an la phal chuang si lo. Yi Chen pawh va thleng vatin eng nge thil awmzia a va ti a, Linshu hnenah chuan Tinge kalpui i tum? a ti. Ani chuan, Ka fate hi nuhrawn bula an awm ka phal re re lo, a lo ti ve tlat a. Yi Chen chuan a awmzia hre lo hle. Lin Shu chuan lo dang buai lo tur chuan a ti a, a nih loh chuan i hmuh pawh ka phal tawh lo ang, a ti ve tlat. Yi Chen thinrim chuan. A nih chuan kha an passion tur Linjio bulah khan a mi kalpui i tum a lo ti ve a. A propose che tih ka hria lawm a tih chuan min enthla turin mi i lo ruai a a lo ti. A ni ve thung chuan ka thu thu ni e a lo ti a. Linshu chuan kan inkarah engmah awm lo a, ka tih tur leh tih loh tur min hrilh theihna i nei lo e a lo ti. An inhau nasa hle a. Linshu chu Ka hmangaih che a, nang chuan min hmangaih ve lo mah la, tiin a han hrilh a. Amah chu kalsan lo tur chuan a han ngen. Mahse ani chuan lo ngaihthlak sak duh loin a fate hruai chuan an chhuak lui a, Yi Chen chuan tih vak ngaihna pawh a hre lo. Wen King lo langin amahin wine a lo in a. Tunah chuan unau pachen chu an kalsan tawh awm si a tiin a lo hlim hle. Ka ta i ni thei tawh ang tiin a plan chu hlawhtling a ti hle a. Zhao Gao khan lo call in kan plan chu a hlawhtling e a rawn ti. Wen King chuan ni e lo tiin mahse i ka kha chip ang che a nih loh chuan i nu leh i unaupa in kan inkar hi an hriat chuan a pawi zawk ang a ti a. Ani chu a lo thinrim hle. Chutia a vo vel chu, Aw le, ka sawi chhuak lo ang tiin a intiam a, call chu an dah. Wen King chuan, Tunah chuan unau pachen ka ta chiah i ni tawh ang a ti sap a. Yi Chen rilruna pawh zu a lo in nghek a, club lamah Wen King pawh rawn lang lehin, Unau pachen tinge zui in tak mai tia hnem pah tum chuan a duhthu te chu a hrilh leh a. Mahse i sawi angin ka awm ang. Thian ang talin la awm ila a han tih chuan a lo rem ti deuh. Wenking chuan wine glass pakhatah chuan damdawi telh ruhin Yi Chen chu a intir a, rei vak loah a rui hle a, thutthlengah chuan a mu. Wenking chuan buaipuiin a han khawih vel dawn chu a lo duh lo. A villa lamah hruai haw phawt tur chuan a tih hnuah chuan a chat thla zui a, Wenking chuan a kawr awm chu phelh sakin thla chu a lak pui a. Chutih laiin Linshu te nufa pawh lo thu khawmin an lo titi a, an fate pawh chuan an pa in hmeichhe dang hnenah fa a nei dawn tih an han hriat chuan an lo lawm lo hle a. A nu pawisa pawh nei miah lo mah la, a pa hian min la bo thei chuang lo ang, i lak atangin an lo ti ve tlat. Linshu pawhin thil a leisak tur tih vel te chu a lo sawi a, rei vak loah Jiyao kha rawn langin thil tam tak a rawn keng a, Zhaoshu, i lakah ngaihdam dil turin ka lo kal tiin Nono leh Chen Chen te tana a thil leisak te chu a han pe, an lawm hle a. Linshu tan pawh thi leh bengbeh set designer lar tak Harit Siam a rawn ken sak a, Linshu chuan ka pawm thei lo ang a lo ti. Mahse Jia chuan pawm turin leh a ngaidam a nih chuan laksak ngei tura a tih tlat vang chuan a la a. Lin Shu chu I lakah ṭul lo takin hma ka lo la ringawt a, ka tih palh a ni. Mahse ka beidawng dawn lo, tun aṭang chuan ka theih tawpin i thinlung hneh ka tum dawn a ni tiin a hrilh. Lenshu pawh chuan sawi tur hre lo chuan a lo en deuh tawp. Nono chuan chen chen chu kalpuiin eng nge awmzia, Uncle sawn a nu saw a duhin ka hria, a en dan saw a tih chuan chen chen chuan A pa en dan nen a inang chiah chiah chuan a pa leh a nu hian inhriatthiam lohna an nei a ni, thil dik lo eng emaw chu a awm tlat tiin a lo hrethiam mai a. Wenking pawh chu villa lamah Yi Chen chuan a lo hruai lut a, a rilru chuan a inti thei hle. A enkual vel a, He hmunah ka kal thei ta nia, a hma a kal a phal lohna ah ngei khan tunah chuan a chhun a zanin i kiangah ka awm thei dawn ta e a lo ti vel. Dawhkana candle awm a han hmuh chuan lahin hei hi eng nge a va mawi lo ve tiin a en a, Yi Chen chuan a lo hmuh chuan Lin Shu pek lai kha ngaihtuah chhuakin Wen King chuan a la paih zui. Eng thil ngei tih a ti a, a chhar vat, a hru fai nghal mawlh mawlh a. Wenking chuan, Kha nu pek kha a ni ngei ang ti rilruin a thinrim hle a. Mahse, Yi Chen hnenah chuan, Ka ti palh lutuk, hetah ka awm tawh dawn si a, ka duh danin inchhung ka chei ang chu ka lo tia, min la pawm tak tak lo a nih chuan ka let leh mai ang a ti kual vel. I chen chuan i thei ang a han tih chuan a ni helai table a thil awm ho hi ka paih thei angem ka duh zawng a ni lo a a ti mahse a lo phal tlat lo i paih thei lo ang mahse thil dang erawh i lei belh thei ang a ti a. Wenking chu lawm vak lo hle in Yi Chen chuan furniture i duh leh i lei belh dawn nia tiin a kal sawn. Lin Shu leh Ji Ya pawh mattress vel enin dawrah an lo kal a, Ji Ya chu a buai deuh vangin call hmun danga la tur chuan a kal sawn a, Lin Shu chu dawr neitu nen chuan an lo en kual. Wenking leh bodyguard pahnih pawh lo langin furniture vel lei turin an lo kal ve a. Chutia Linshu a han hmu chu a va pan, Budges a duh a tih ngei mai chu keiman ka lei duh tiin a va inla boss nghal hle a, dawr nghak tu nu lah chuan Madam hian a lo en hmasa tawh a a lo ti. Hetiang Budges hi chu tunah pakhat chiah kan nei tawh a a tih chuan pawisa nei leh nei lo hre ta che, keiman a let ngamanin ka lei ang a lo ti. Linshu chuan, Ka hmu hmasa zawk alawm a lo ti ve tlat a, Wenking nen chuan an inhnial titi. A tawpah chuan, Keiman ka lei ang tiin a card a pe a, a neitunu chuan, A man pangai a nih dawn chuan madam hi ka pek a ngai, a hmu hmasa a a lo ti leh. Linshu pawh chuan, A let ngaiin ka lei ang i tih kha, nge i nei daih loh zawk a lo ti. Wenking chuan, Ka nei ve bawk e, Yi Chenan nang aiin pawisa min pe hnem zawk e lo tiin a rilru chuan a let nga a nih chuan million sawm ka nei a, a daih si lo tiin Yi Chen a va call a. Furniture duh deuh ka nei a, ka pawisa neiin a daih si lo a, a han ti. Aw le, ka lo kal ang tiin a chhang a. Jia pawh lo let tawhin Lin Shu hnenah, I hmu ta em i duh chu a lo ti. Dawr neitunu chuan, Ka fiam a nih kha, in hmu hmasa a chuan Mister Jio nang i nia, nangmahni ngeiin in lei ang a lo ti. A man pek a han tum chu Lin Shu chuan, Keiman ka lo pe ang, Ka nei alawm a lo ti a, a card a phawrh, Black Unlimited card lo niin Wenking chuan mak a ti hle a, Ka awih thei lo a lo ti. Mahse Linshu chuan a thawh chhuah a nih thu leh tuna i thiawr pawh kha ka design a nih kha a tih chuan thinrim deuhin a pawt thla a, a paih hmak. Linshula chuan a huat tawk lek hian a lo chhang ve zel a, Wenking chuan villa a Yi Chenan a hruai thu te leh a chhung pawh a duh anga a chei theih thu te chu a sawi a, a candle pawh a paih thu te chu a sawi. Chu mai ni loin a hma a a sana a hmuh te pawh kha ka ta a ni tawh a ti a, Linshu pawh a chhawng ve hle. Linshu chu thinrim hle mah se, Jio chuan lo biain a thusawi hi engah mah ngai duh suh a lo ti a, Wenking chuan. Chuan hei hi i fate pawn an passion tur chu a ni lawm ni? A enkawl tha em ang cheu chu a tih chuan ngawi tawh turin a lo ti a, a lo duh zawng lo. Linshu insum thei tawh lo chuan a beng a, Wenking thinrim chuan nang hian kut min thlak a maw tiin a bodyguard hruai te kha an ni chu khawih tur chuan thu a pe. Mahse Jia chuan a lo sual let ve a. An vaw tur chu Linshu chuan lo dangin a lu ah an vua. Mahse pawi a thlen thui hmain Yi Chen a rawn thleng a, tawp tur chuan a ti. Wen King chuan lem changin dawt a lo hrilh nghal a. Linshu chuan amah lo min sir pah chuan a rilru chuan khatiang khan inhmuh thiam lohna kha awm lo se hlim takin kan awm dun awm si a tiin Yi Chen chu Ka lo ngai dik lo che a ni, ka tih palh a ti. Wenking chuan a thil sawi ho kha a sawi chhuak ang tih chu a lo hlau hle a. Jia pawh chuan a la duh a ni thei mai angem a lo ti rilru ve. Mahse, thil dang vak sawi loin ngaihdam a dil a. Yi Chen pawh chuan chu zawng chu maw tiin a inher. Chen chen leh naw naw te i lo hmu thei ang, ka sawi buai lo ang a lo ti a. Jia chu Ka lang le tiin an kalsan nghal. Yi Chen chuan a lo en zui vawng vawng a, Wen King chuan a rilru chuan Lin Shu i chak dawn lo a ti zui ve bawk. Lin Shu chu damdawi inah hruaiin a chal hliam te chu an enkawl a, Jia chuan ka venghim tawk lo che a ni tiin ngaihdam a lo dil ve bawk. A secretary chuan Mister Lin Nakinah chuan bodyguard hruai zel tawh ula a tha ang, hetiang thil hi a thleng leh thei tlat a lo ti ve. Ani pawhin a lo rem ti a. Hun kal tawh a lo lang, furniture an zawrhna hmunah Yi Chen a va thlen chuan chutia Lin Shu inhliam a hmuh khan Ji Ya chu tinge i venhim zawh loh a lo ti a, ani pawhin nangmah khan i bodyguard rawih te kha thu hrilh tha ta che, Tunge tihnat a tihnat loh tur tih te a lo ti let. Wenking chuan unau pachen anmahni sawn kut min thlak hmasa a a lo ti leh. A ning chuan amah chuan a beng ta zek a, pawn atang ka lo hmu vek, hetiang tur hian bodyguard ka hruai tir hauh lo che tiin a hau zawk a. Ani lah inthiam thu chu a lo sawi ve. Yi Chen chuan tho rawh a han ti. Ka kena keimahin ka tho thei lo a lo ti si. A kai tho leh ta nge nge a. Jia hnenah chuan ka hrilh leh ang che, tha takin enkawl rawh tunna chinah a lo ti a. Ani pawhin i buaina tur a awm lo a lo ti let. Ka la tum chu Lin Shu khan koin ka lo hrethiam lo che a ni tiin a lo sawi a. Tun hunah lo let lehin a secretary chuan ka hrethiam e tiin a tlan chhuak nghal a, Linshu pawh chuan a lo kau engmah a ni lo a lo ti vat a, doctor in a hliam te a tuam sak a, an hnenah ka tuam tawh a chawlh hahdam a mamawh a ni a lo ti a, lawmthu chu lo hrilhin Linshu chu ka hruai haw ang che tiin a hrilh, ani pawh chuan Aw le a lo ti a, in an va thleng chu a fate a hmu mai lo chu a ko a, an bodyguard an rawn kal chu khawnge an awm tih a zawt a, ani chuan tank company lamah an kal thu a lo sawi, hmanhmawh deuhin an kal ve ta nghal. Chen Chen leh Naw Naw pawh Yi Chen-a secretary Li Cheng khan a lo kalpui a. Corridor a Zhao Gao an hmuh chuan Chen Chen chuan Saw saw a lawm min kidnap tu a han tih chu sawi ring lo turin a lo hrilh vat. An hnenah chuan an hriat thu le mahse a phena mi awm an hriat theih nan an la man loh thu sawiin an ni pawh lo nghak turin a ti a. A nih, engtin nge in tih dawn an han tih chuan cctv footage ah mi tu emaw a be ngei a, mahse tunge a biak erawh a hriat loh thu a han sawi e. Chen chen chuan hmui phun ka chhiar thei a, ka lo en ve ang a ti a, tichuan assistant Li Chen chuan cctv footage chu a hmuh a. Chen Chen chuan, Aw, ka hre ta, Miss Wen a ni a mi biak hi, a ti a. Li Cheng pawh chuan mi call in Zhao Gao va man nghal tur chuan a ti. Zhao Gao chu an va man a, a lo thawng hle. Tinge hetia min tih a lo ti. Li Cheng chuan, Nang hian President fate Chen Chen leh Naw Naw te i kidnap a ni tih ka hria, a ti a. Ani lah chuan, Ka tih a ni lo tiin a lo chang ve tlat. Mahse, an evidence te chu a han hmuh a, Zhao Gao chuan a rilru chuan Wen King a tel tih an hriat loh chuan buaina a awm lo ang a ti. Ka kidnap lo a ti tlat a. Mahse chen chen te unau rawn lutin Dawt sawi suh tiin i mi biak kha ka hre vek, mi hmuiphun ka chhiar thei a tiin i thurualpui pawh Miss Wen a ni tih ka hre vek a lo ti a. Nono chuan Unaupa, kha nu nihna kha kan hre chhuak tawh a, a nu leh a pa pawh an inmil tawh ang a lo ti. Ani pawhin buaina an nei tawh loh a rin thu chu a lo sawi a. Li Cheng chuan Naute u lo kal ru le, Mister Tanga i zawng ang u hmiang tiin an kal. Villa lamah pawh Wen King chuan an furniture tih vel ho chu a lo sawn kual tir a, intithu deuh chuan a lo awm vel. A rilru chuan, Kha nu khan min hneh tawh ngai dawn lo a nih hi a lo ti a. Mahse Chen Chen leh Nono te rawn thlengin an pa chu an rawn kuah. Chuta karah Zhao Gao pawh an rawn hruai lut. Wenkin chuan mak a lo tiin an man chhuak a ni ngei ang a lo ti rilru a. A assistant chuan thil awmzia lo hrilhin a fate lo kidnap tu chu Zhao Gao a nih thu a han hrilh a, a tihtirtu pawh Miss Wen a ni e a tih chuan Wenking chuan a thiam thu chu lo sawiin dawta an puh thu chu a lo sawi chiam a, Nono chuan Kan hre vek alawm a lo ti. Zhao Gao an han zawt chu ani pawh chuan hremna a tawh nep deuh beiseiin Wen King tih tir vek a nih thu chu a lo sawi a. An thil lo tih te chu kim chang takin a sawi ta vek. Yi Chen thinrim chuan Wen King chu a rek a, Nang hian min bum a ni tiin a tawng khum ta vak. Wen King chuan ngaihdam chu a lo dil chiam bawk. Linshu te pawh rawn thlengin a fate hnenah tinge ka hriat lo a in lo kal bo daih a tiin a hau. Mahse thil awmzia enkual chuan enge ni ta a ti. Chutih rualin Yi Chen chuan Wen King chu Linshu lakah ngaihdam dil turin a ti a, a lo duh lo leh nghal. Chen Chen chuan. Min kidnap a, ka nui tinna bawk a, ngaihdam dil vat rawh a lo ti ve. Lenshu chuan, Nang hian maw ka fate lo ru bo, i va zak lo ve tiin a beng ve ta pawp. Ani lah chuan, Ka that lo kha a pawi kher mai a lo la ti chiam zui. Chu mai bakah Lenshu chuan a nihna a luahlanah ngaiin a thinrim hle a, Yi Chen rawn inrawlhin, Anni hi Africa lamah thawn rang ru An thil tih man hi an hmu tur a ni a lo ti ve. Jia chuan, Keiman ka lo buaipui ang a lo ti. A ngai lo e tiin a lo chhang a. Wenking chuan, Unau Patsen khawngaihin min kal tir lo hram rawh, ka hmangaih vang chauh che in a ni heng thil hi ka tih a lo ti ve bawk a. Mahse, hruai tur chuan a ti ta tho. Yi Chen chuan Lin Shu hnenah chuan, Tikhan, kan inkara inhmuh thiam lohna chu a fel thei ang tiraw? a ti a, ani pawhin, Umm, a lo ti. Jia chuan, Ka hruai haw ang cheu, a lo ti ve vat. Lin Shu chuan a fate hnenah chuan, Haw ang u, a han ti a. Anni chuan lo duh loin, A nu leh a pa an inmil tawh nih chuan kan vaiin awm ho leh ang u, an lo ti tlat a. A tawpah chuan Jia hnenah, Lo va haw mai rawh, tihian zanin chu kan awmpui ange tiin awm chu an thlang leh ta nge nge. Room a Lin Shu leh Yi Chen inbe lai chu Chen Chen leh Naw Naw te chuan an lo kalh khum a. Tikhan, unaupa an inngaidam dawn tihna em ni? Naw Naw chuan a lo ti. Chen Chen chuan, Puitling an ni a, room khata an awm chuan buaina neih te an chingfel thei ngei ang a lo ti a. Lin Shu leh Yi Chen pawh chuan kalkhum an ni tih hriain hawng tur chuan an ti. Lin Shu chuan a fate chu a han ko a, mahse an hawng dawn lo tih hriain Yi Chen chuan duh tawk turin a lo ti. Tihian zanin chu room khatah kan awm a ngai dawn a nih hmel tiin mahse lungngai duh suh, nang khumah i mu anga kei chhuatah ka mu ang tiin a kal a. An mutna tur an siam chu an tawng rual Yi Chen chuan sawi hmasa tur chuan a lo ti a, mahse Lin Shu chuan sawi hmasa turin a lo ti ve ta bawk. Ani pawhin Lin Jio hi eng ang nge a han tih chuan mi tha tak a nih thuin a lo chhang a, Yi Chen a bulah han thu chhoin a nih chuan a han ti. Lin Shu chuan Ka la hmangaih che em tih i hre duh a ni tiraw a lo ti a. Mahse, kan inkar hi a tha thei tawhin ka ring lo a lo ti ve tlat. Mahse Yi Chen chuan min hmangaih chhung chuan engmah dang ka duh lo lo tiin a kut vawn sakin mahse Lin Shu chuan chhanna a pe thei mai lo. Yi Chen chuan pawt hnaiin a fawp a. Mahse Nono rawn kalin a hlauh thu a rawn sawi a, an lo ngaihven vat. Chen chen pawh lo kalin i hlau ve em ni an han tih chuan lo zepin ai a lo ti a. Mahse Nono chuan a ni pawhin a hlau a, a sawi duh lo a nih kha tiin in bulah kan mu ve thei angem an ti. An ni pawh chuan lo rem tiin an inkarah chuan an fate chu mut tirin An hmelah pawh an inhaw tawh lo tih chu a lang chiang kher mai. A tuk a lo nih chuan an pali chuan hun an lo hmang ho a, doorbell ri ah chuan Linshu chuan va hawngin Jiya a lo ni, rawn pheiin Yi Chen pawh a lo ding chhuak vat a, Enge heta i lo tih dawn? a lo tih chuan Linshu chu enin Zhao Shu ka lo hruai dawn cheu a ti, mahse Yi Chen chuan a lo phal lo a. Ka nupui hi khatin i duh hun hunah rawn ko tawh suh a ti. Mahse Jia lah chuan lo duai bik loin i nupui a ni lo, chuan ka duh angin ka duh thu hrilhin hma ka la thei a lo ti ve tlat. Fair takin kan in el ang chu a han tih chuan Yi Chen chuan fair takin a a lo ti a, a nui deuh suk. Engtiang chiah a hma lak nge maw i tum ni a lo ti ve. Jia chuan tunah hian in la innei lo a. Chuan an pathum tan hian ka tha em em ang, Zhao Shu ka nei a nih chuan a lo ti a, Yi Chen chuan a lo chhang ve zel. Lin Shu pawhin inhnial lo turin a lo ti ve a, Jia chuan Nono hnenah chuan Hei, strawberry cake ka lo ken cheu a a tih chuan Ka duh lo a lo ti deuh hmak, mahse Chen Chen chuan lo hrilh ruhin la rawh chuan A pa nen tlem talin in el se, a pa pawhin ṭan a la ve dawn alawm a lo ti. Nono pawh chuan ka duh leh si tiin Jia chu lawmthu chu a hrilh a. Yi Chen chuan Nono khang te chu a ho lutuk, keiman kha aia tui kha ka lei ang cheu a lo ti nghal vat. An inhnial chhunzawm leh chu a ni mai a. Lin Shu ning deuh chuan Aw le, in inhnial reng mai, keimahin ka haw thei tiin a kalsan daih. Venking pawh thinrim deuh a lo langin an thlalak te a lo zai a, thi ru a lo ti. Tu emaw call-in a tan thil tihsak turin a han hrilh a, a dah hnu chuan Lin Shu nang hi thlamuang taka i nun inring suh tiin a phun leh sap. Yi Chen pawh Lin Shu te inah kalin a sup siam kengin an tan a siam thu chu a va hrilh a, an lo lawm ve hle. Lin Shu chuan a kut chu lo hmuhin, I kut te i ti kang alaw? tiin a en sak vat a, chutia an han awm chu a chalah a lo chuk. Nono te unau pawh an lo lai ve hle a, Yi Chen pawh a nui vur vur mai e. Chutia an chhungkua a an awm lai chuan Jia a rawn lang ve leh hlawl a, Eng nge lo tih dawn? a lo ti vat. Ani chuan, Zhao Shu leh naupangte hmu turin ka lo kal e, eng nge tih zawk? a lo ti. Ani pawhin, Ka nupui leh fate ka tlawh lo tiin an inhnial leh tan. Lin Shu lo inrawlh vatin Jia hnenah chuan, U naupaio, engah mah ngai suh, a thusawi hi a naupang chhia lutuk tiin Yi Chen pawh chu a lo hrilh ve a. Yi Chen lah chuan, Ka tihpalh a ni, u naupaio, a lo ti. Ani lah chuan chutia a ko chu a lo duh lo nasa. Yi Chen lahin a rawn luih zel bawk a. Kan kal phawt ange, a ti ta nge nge. Yi Chen chuan ko dingin, U naupaio, fimkhur takin i kal dawn nia, nakinah ka la treat ang che, a la ti deuh deuh. Lin Shu pawhin a lo nghawk a, Yi Chen pawh chu call dawngin rei vak loah chuan tih tur a awm a ka kal phawt ange tiin a chhuak ve nghal. Yi Chen coat chu a theihnghilh vang chuan Lin Shu chuan a va um chhuak a, mahse chutia a va pe tur chu misual pakhat rawn kalin rawn vih a tum a, mahse Yi Chen chuan lo hmu hmanin a rawn khawih vat. Mahse misual dang pakhat chuan silaia Lin Shu a han tin chu hmuhin amah zawk a va indawh a. Ni chen zawk chuan ka a tuar. An bodyguard te kha rawn thleng vatin misual te chu an lo khawih a, Lin Shu chuan Ni Chen chu a lo buaipui a, mahse a hliam vang chuan nikhaw hre loin a awm ta nghal. Hospital lam lo langin Yi Chen chu khumah a lo mu a, a kiangah Lin Shu leh doctor lo awmin doctor chuan a chanchin a lo hrilh a, a hliam te chu enkawl sak tawh mah se a lo harh leh hun tur an hriat loh thu a sawi a, Lin Shu hnenah chuan tih dan tha ber chu be reng la a lo harh chak theihna turin tiin a kalsan. Lin Shu chuan Yi Chen mu chu enin. Engvanga khatianga a nunna hlauhthawn awm a dah nge a nih zawtin i mawl emai te chu a lo ti a, amah a la duh thu te sawiin nangmah ang chiahin awm dun chu ka duh asin a ti. A biangah fawpin i chen ka hmangaih che asin a ti a, a kut a vawn chu a rawn che. Amah pawh chu a rawn harh a, i chen chuan i thusawi kha ka hre vek ania, i ti tak tak tiraw tiin zungbun a phawrh a, Innei tha leh ang tiin a sawm a, ani chuan he zungbun hi tu design nge a nih i hria em? a tih chuan Shi Yu a nih thu a lo sawi vat. Lin Shu chuan keimah hi Shi Yu chu ka ni bawk a a han ti. Yi Chen hnenah chuan ka pawm thei rih lo a ni a ti a, a lo chhawng hle. Lin Shu chuan lo chhunzawm vatin, Mahse nakinah hetiang hospital hmun loah hian kan la ti tha leh ang a lo ti a, Yi Chen pawh chuan hope nei takin a zungbun chu a dah sawn a. Engtianga tam pawh propose ngai mah la, ka bei zel ang i rem tih hma loh chu a lo ti ve. Lin Shu chuan Awle, vawi za a ngai ang, tuna i tih nen vawi 101 a ni dawn a lo ti a, Yi Chen chuan lawm deuh hian Tehreng mai, engzat pawh ni se ka ti ang a lo ti ve bawk. Jia pawh rawn langin khatianga thil titute a chhui chhuah tawh thu a lo sawi a, tunge an lo tih chuan Wenking a nih thu a lo sawi. Yi Chen pawh chu a thinrim kher mai a, Jia chuan, Tunah chuan kan man hmain an lo tlan bo hman a a han tih chuan a assistant pawh a rawn lut. Yi Chen chuan lo zawng chhuak turin a han ti. Jia chuan, Keiman ka lo ti ang a ti a. Mahse Yi Chen chuan, Ka ti thei e a lo ti ve bawk. Mahse a tawpah chuan Jia kutah chuan an dah leh ta nge nge a. Lo en tawp rawh tiin a chhuak ve nghal. Wen King pawh tlangval pakhat nen lo awm dunin a hman tangkai theih nan a lo ti tha kual vel a, chu pa chuan tinge Tangi Chen i kawp thin si a a lo tih chuan min duattu apiang alawm hmeichhia chuan kan duh, nang pawh unaupa ka chungah i tha a, i kiangah lo chuan ka awm duh tawh hleinem a lo ti kual vel. A rilru chuan Tangi Chen, Lin Shu in la chak dawn lo alawm a lo ti. Yi Chen pawh a lo zia awm ve deuh tawh a, Doctor in in chhuak thei tawh dawn e tiin a lo hrilh. Ani pawh chuan phur deuhin Lin Shu chu i haw ang hmiang tiin a hrilh ve nghal a. Inah chuan haw tawhin an pali chuan khum khatah mu hauhin Nono chuan nuam a tihzia vel chu a lo sawi. Mu ang ule tiin an mu a. Zing a lo nih chuan amah chiahin Lenshu chu a lo mu tawh a, a han harh chu khawngen awm vek a, a ti deuh hu. An pa faza chuan rawn lutin Nono chuan rose a rawn pe a, Chen Chen chuan bawng hnute a rawn ken e, Yi Chen chuan a breakfast siam sak a rawn ken sak bawk a, Hei ka lo eitir ang che tiin a barh vel. Nono lah chuan A nu ka ei ve chak a lo ti. Chen Chen chuan a mak tikhan lo awm mai mai teh a lo ti ve bawk a, mahse Lin Shu chuan a lo pe ve mai. An ni unau pawh chuan an lo ei ve mai bawk a, hlim takin an awm ho a, an awmpui nuin naupangte school ka la hun e a rawn ti a, a hruai chhuak. Ye Chen chu Lin Shu kiangah thu thlain, Eng nge an, i duh em ka thil tih dan chu? a ti. Ani pawh chuan a duh thu lo sawiin, I feelings te i thup tawh lo a, a ti. Ye Chen chuan, Ka laka ta hi chhuah che ka tum tawh lo, ṭan ka lak a ngai alawm tiin zan inah auction a awm dawn a, ka rualin kal ta che, a ti a. Ani pawh chuan, Aw le, a lo ti ve. A zan a lo thleng a, lilamna lamah pawh mi an lo awm nual tawh. Wenking leh a mipa kawp pawh kha an lo awm ve a, a rilru chuan In lo kal dawn tih ka hria lawm, eng nge thleng kan lo en ang chu tiin a ngaihtuah. A kalpui pa chuan Tunge zuna i bial pahlui kha em ni? a lo ti. Ani chuan A teuh lo, kei chuan nangmah chiah ka ngaihtuah che tiin dawt a hrilh a. Rei vak loah chuan Yi Chen te pawh an lo thleng a, an lo en duh leh hle. A kianga Lin Shu rawn kal chu tunge le tiin a va che lo ve, Miss Lin kha a ni lo maw an lo ti a. Wen King chu Sawnu saw an fate lo ru bo tu Africa a kal tura an tih kha a ni a, a tlan bo a ni awm e tiin an phun sap sap a. Lin Shu chuan Yi Chen chu hrilhin, Saw, Wen King a awm ania, a han ti. Ani chuan, Ka hmu alawm, engah mah ngai suh, a kalpui Mister Lu sawn a chhan him turah a inngai a ni ngei ang, a lo ti sam et a. Zan ina an lilam tur hi stone tha tak tak a ni dawn a, i design nan pawh a tha ngei ang, i duh i hmuh chuan min hrilh hreh suh ang che, a ti. Linshu chuan, Keimah pawn pawisa ka nei alawm, a lo ti a. Mahse i chen chuan, Min ring rawh, a lo ti ve tlat. Linshu pawh chuan, Aw le, a tha e, a lo ti ve mai e. Chutih laiin Mister Lu khan Wenking pawh lungngai lo turin leh mite hmaa a intih theihna tur thil a leisak ngei tur thu chu a lo hrilh lawk ve bawk a. Wenking pawh a lo lawm ve hle. Auction chu tanin a tan tirah Enamel Hermes bag an rawn pho lang a, million hnih a lilam tan niin an chhang liam liam a. Mister Liu chuan million thum a rawn chhangin a chhang sang ber a, a hnenah chuan an hlan. A dawt leh ah chuan Red Diamond necklace niin million li a tan a ni a, chu thi chu Yi Chen mit a la hle a, Lin Shu hnenah chuan Saw chu i inhmeh ngawt ang a han ti. Ani pawhin keiman kan chhang ange tiin 4.1 million in a rawn chhang a, Wen King chuan Unau Paliu ka van duh ve ka chhang thei angem a han ti. Ani pawh chuan Tehreng mai pawisa ka nei alawm lo tiin a aia sang hret 4.3 million chuan a han chhang ve leh a. An pahnih chuan an inchhang tawn zel a, a aia sangin mite pawh chuan an sawi sep sep tawh. A tawpah chuan Wenking chuan 10.2 million laiin a chhang a, a rilru chuan duh ai hmang hnem chu a inti ve hle. Mister Liu chuan a pawi lo e a lo ti ve ngei a, Wenking chu a lo lawm hle. Yi Chen pawh chuan Tinge i duh chuan i chhan zel loh a lo ti. Mahse Lin Shu chuan a pawi lo tiin a lo chhang ve bawk. A dawt leh ah chuan stone pakhat hlu tak mai Imperial Gao Route Stone an rawn phawrh a, Lin Shu chuan a duh tih hriat takin a lo en a, chutiang bawkin Wen King chuan a lo awt ve hle a. Midang pawh chuan chu stone hlut zia vel chu sawiin nei ngei an duh thu chu an lo sawi ve bawk a. Wen King chuan, Unau Paliu, Saw stone saw ka duh a ni, ka thil tihna ah a lo ti ve a, ani pawhin a leisak tur thu chu a lo sawi ve. Yi Chen pawhin Lin Shu hnenah Saw saw i tan i thil design ah a tha dawn lutuk a lo ti a, ani pawh chuan a duh thu leh a tangkai tur thu chu a lo sawi ve bawk a. Lilam chu tanin a hlut em vang chuan million za a tan a ni a, an rawn chhang ta sap sap. Mister Liu leh Yi Chen ngei pawh chuan rawn chhangin an chhang sang fal nalh a, an pahnih chuan rei tak an in el a. Mahse, a tawpah chuan Yi Chen chuan billion za lai chuan a chhang ta mai. Mister Liu pawh chuan I mawl emai a ti hial a. A host tu pawh chuan Ka hriat tawh chinah auction kan la neih ah thil kan la hralh to ber chum a ni e a ti hial a, a kutah chuan hlan a ni ta bawk. Midang pawh chuan an lo sawi ve sep sep a, a hmeichhe lo hruai chu a van nei hle mai tiin Wenking chuan kha nu vang khan khatiang kha i ti thei a nia, kum tam tak kha i tan ka rinawm ve a tiin a lo sawi. Yi Chen chuan Lin Shu a tan mi pawimawh tak a nih thu sawiin a mi duh ber a ni a han ti chu Wen King chu a thinrim hle a, Yi Chen chuan Lin Shu hmaah kunin zungbun a rawn phawrh a, inneihpuiah chuan a sawm. Lin Shu chuan Zungbun hi i kalna apiangah i keng a ni maw? a lo ti. Chuta karah Wen King thinrim chuan eng eng emaw sawiin an pahnih chuan a an khum ta zek a, Lin Shu pawhin a lo chhang let. Kan chunga i thil tih leh ka fate i kidnap vang khan hremna nasa tak i tawk thei asin a ti let a, engah mah a lo ngai lo. Mister Liu hnenah Unau Paliu, nangin min nei duh ang tiraw? I lakah ka rinawm tlat ang a han ti. Mister Liu erawh chuan Wen King chu a thil sawi vang chuan, Nang hi ka kianga awm turin ka duh tawh lo che, min lo hmang tangkai mai mai a tiin a kalsan ta daih. Wenking thinrim chuan auin, Mipa hi in lo in ang vek a nih hi a ti zek. Chutia an awm lai chuan Jia kha rawn langin police in an lo zui a, Wenking chu rawn manin tualthah tum leh mi kidnap vangin man i ni tiin an hruai ta daih. Yi Chen chuan Lin Shu chu i tha tiraw tiin a lo ngaihven a, Jia pawh rawn kalin an kiangah chuan a rawn ding a, Lin Shu chu rawn ngaihven ve deuhin mahse ani chuan. Unau angin in en ang a lo ti a. A rilru chuan Yi Chen lamah hawi a tum ta ni maw tiin ani pawh chuan tha takin Aw le, i sawi angin le tiin a kalsan ve ta bawk. In lamah chu hlui lo kil hoin Nono chuan a pa nimin khan i men tawp, i hmel tha tawp tiin a lo fak a. Ti maw? a lo tih chuan Chen Chen pawh chuan, Aw, i hmeichhe hmangaih tan pawisa tam tak i hmang a, kan ngaisang rapthlak che a lo ti ve. Chutia an chhungkua hlim taka an titi lai chuan an nani lak khan a rawn en ve reng a, ani hian Yi Chen hi a lo duh ru ve em em a. Nono chuan a nu leh pa hnenah chuan, Uncle Li Chenga'n kan kal chakna deuhah min hruai dawn a, in phal em? a ti. Anni chuan bodyguard pawh an dah tur thu hrilhin Chen Chen chuan, Ka unaunu hi keiman ka venghim dawn alawm a lo ti. An hlim tlang dar dar hle a. Lin Shu chuan, Le, school ka la hun dawn e tiin hmanhmawh deuh tur chuan a lo ti ve. An nani chuan, Aw le, vawiinah Mister Tang chiah a awm dawn a, ka tan chance tha tak a ni dawn e a lo ti rilru ve bawk. An nani chuan an room lo tifai der velin a mut kawr nen chauh a lo awm a, I chen va luh chuan helai chu tifai lo turin ka ti che kha tiin a hrilh a, ani chuan ngaihdam dilin ani chuan ka kal ange tia a chhuak tur chu a inchhuih der. I chen chuan a lo vuan a, amah en chung chuan chu nu chuan ka lawm e a lo ti, a kal leh chiah tur chu. A ke bun a thlauh tih hrilhin la tura a tih chuan chu nu chuan nangmah min bun tir thei angem a lo ti. I chen ngaihdan chu a ni tawh lo kher mai. A thil tih vang chuan a zilh a, chu nu lah chuan a duh thu hrilhin a kawrh phelh a tum ta mai. Lo dang vatin kan contract siam i pal zut a, ban i ni. Compensation min pe zawk bawk ang tiin a hrilh a, chu nu pawh chu inchhir leh lungchhe tak chuan a tlan chhuak ta daih. Linshu rawn haw chuan a rawn au a, Yi Chen pawh a chhuak nghal. A bula va kal vatin, I chau em? a va ti. Ani chuan a chauh ve tho thu lo sawiin, Khawnge kan nani rawih kha, tui in tur lum tir ka tum asin a tih chuan Yi Chen chuan, Ka ban a lo ti deuh tawp. Tinge a han tih chuan, Ka duh tawh lo a lo ti. Linshu pawh chuan, Awle, engpawh chu ni se, kan intifai ange tiin a kal a. Chutia a inbual zo, an room a towel nen chauh a a inhru lai chu Yi Chen tuilum pek tum chuan va hmuhin a en dauh dauh a. Lin Shu chuan chutia a lo awm a hmuh chuan lo inkhuh ve deuhin Yi Chen i lo lut a, engmah pawh ka la inbel hman lo a a lo ti. Yi Chen kal tum chuan a tui rawn ken chu intih buakin Lin Shu chuan a va pan a, a kawr chu han hlih sak mai a tum. Hre chhuakin in lak hran a tum chu Yi Chen chuan lo pawt hnaiin a lo fawp a, hun an hmang dun zui ta bawk. A hnuk zing a lo ni a, Yi Chen a han harh chuan a bulah Lin Shu lo mu chu enin, Ka kiangah hetia i awm ai baka ka thlak hle hle a awm lo ang tiin a nghawngah a fawp zeuh a, a tho ta bawk. Lin Shu rawn harhin an khum a han ti fel chu Yi Chen phone hmuhin a theihnghilh a ni maw tiin amah chu pe turin kan kal ange tiin a chhuak ve nghal. Company lo langin hmeichhe pakhat leh mipa pakhat an lo lang ve a, hmeichhia chuan Mister Zhang engtik nge promotion chu min pek dawn tiin a lo be tha huam huam a, chu pa lah chu a lo chapo hle a. Chutia an lo titi lai chuan Lin Shu chuan an office kawngka chu lo kick in, Khawngaihin Mister Tang Yi Chen office kalna min hrilh thei angem? tiin a lo zawt. Mister Zhang chuan lo chhawn vatin, Ehe tunge a va chhe lo em em tiin a lo be nghal ringawt. Tha taka a zawt chung pawn chu pa chuan a chhang tha duh si lo. A hma zan a lo lang a, khatia a han kiss khan Lin Shu khan ka la inring lo tiin a lo inla hrang. Mahse i chen kal tur chu pawt letin ani pawh chuan a hnar thei ta ngang lo. An infawp a, khumah chuan an let thla dun ta bawk kha a nia. Office awmna zawh vang chuan chu mite pahnih chuan buaina an lo siampui a, kalna tur tha taka sawi mai lo chuan hmeichhia zawk pawh chuan tu chiah nge mawi ni le kan president te hmuh i tum hmeichhe zak thei lo leh mipa thlem tum i ni ngei ang tiin a lo tawng khum. Linju pawh insum thei loin ka thil zawh cheu tha taka chhana hnekin khatianga min tih mai ni, in mawl hle mai tiin a lo chhang ve a. Hmeichhia zawk chu a thinrim let hle. Mister Zhang lah chuan Mister Tang pawi awmpui a nih chuan kei pawh min awmpuiin ka kiangah hun hmang ve la a lo ti. Lin Shu chuan min hnaih hlek suh a lo ti a. Mahse chu pa chuan a thusawi ngaithla loin a kut a man betin lo suah luih chu a tum. Yi Chen pawh a office ah lo langin a assistant nen an lo inbia a. A han indap chu a phone a awm lo tih hriain ka theihnghilh a nih hi a ti. A assistant chuan ka va lak ang che a tih chuan a ngai lo e keima'n ka la mai ang tiin an chhuak. Chutia corridor a an kal chu Lenshu au thawmah a ding chawt a, aw lo chhuahna lamah chuan a kal vat. Chutia sual a lo tum lai chu a va pawt sawn lawp a, Lenshu a buaipui nghal. Chutianga Mister Zhang a pawt sawn chu a assistant khan a lo khawih ve hlak bawk a. Mister Zhang lahin insawi thiam tumin kha nu khan min beisei hmasa a a lo ti vel. A assistant chuan an president nupui a nih thu chu a lo hrilh a, ngaihdam chu a dil leh nghal chiam. Mahse Yi Chen chuan a kut leh ke ti tliak ula ban ang cheu tiin a kianga awm ve hmeichhia pawh chu ani pawh kha hruai chhuak rawh u a ti nghal. Yi Chen chuan Lin Shu chu a that leh that loh te zawtin an kianga lo awm te bulah chuan ani hi ka nupui a ni e tiin a hrilh hlawm a, mahse Lin Shu chuan ngawi teh a dik dawn loh a lo ti. Mahse Yi Chen chuan Ka kianga awm tur leh ka nupui ni tur hian nangmah chiah ka duh che a lo ti ve. Lin Shu pawh chu a lawm ve hle a, Lin Shu hna bang tur chu lo nghakin mi hmaah chuan chhing chhing ngeiin a propose leh a, mipui pawh chuan nei rawh an lo ti. Lin Shu pawh chuan a kut lo pehin zungbun an inbun tir a, an hlim kher mai. In an haw chu an fate pahnih chuan an lo hmuak a, an hmaah chuan nu upa ve lam pathum lo in line in chibai an lo buk bawk. Linshu chuan hei eng nge awmzia a tih chuan Nono chuan kan nanni thar te an nih hi a lo ti. A ni lah chuan, Tinge nu upa lam i rawih vak le? a lo ti a. Yi Chen chuan an that zawk thu te sawiin chu bakah pathum an nia tha taka an hna an tih theih tur thu chu a lo sawi ve bawk. Nani pakhatin, Ni e madam, tha takin kan hna kan ti ang a, he kan chhungkua hi tha takin kan enkawl ang a lo ti a. Lin Shu chuan, Kan chhungkua a a lo ti. Ani pawh chuan, Aw ni e, Mister Tangan chhungkua anga awm turin min ti a a lo ti fel leh mai. Nono leh Chen Chen pawh chuan an nani te chu an ngaina thu an lo sawi ve bawk a, an zavai chuan an hlim tlang hle. Lenshu tak ngial pawh a nui ver ver reng a, Nono chuan a unaupa hrilh ruhin, A nu hetianga a nuih hi ka hmuh lohna rei tawh hle mai a lo ti. I Chen lah chuan, Ka ti tha hle mai tiraw, Chen Chen a lo ti ve bawk a. Tichuan, an chhungkua chuan chaw an lo kil ho. Eitur tam tak an lo chhawp ṭun a, eitur chuan an inti. I Chen chuan an nani te chu ei ve tur chuan a ti a. A hrilh ber lah chuan a hre tha thei lo. A beng a chhe deuh vang chuan Maw? tiin ring deuha a han hrilh takah chuan Ni lo e a lo ti a, mahse an chhungkua a ei ve tur chuan an ti tlat a, an zavai chuan an kil ho. Linshu chuan Yi Chen chu ei tur te a suah a, ei tur chuan an inti tawn, an nani chuan ei teuh ru a lo ti ve a, chu nu chu Linshu chuan Ka pi i ang kher mai a han tih chuan ani pawh chuan in pi angin min en dawn nia a lo ti ve vat. Chen chen rawn tawngin a nu hnenah school pawh Jiangchenah hian kan la transfer lo ania a han tih chuan a lo theihnghilh daih thu a lo sawi. Mahse Yi Chen chuan an luhna tur a tihfel vek tawh thu leh va in report chiah an ngaih tawh thu chu a lo hrilh ve a. Rem i van hre tak tiin Lin Shu chuan a lo fak vat. A tuk a lo nih chuan an school kalna tur a lo lang a, an principal chuan Mister Tang fate an lo kal dawn a, tha takin lo chhawn ang cheu tiin a lo fuih hlawm a, a hnuaia thawk te ho chu chutih rualin Linshu leh hmeichhe pakhat rawn kal rualin a thawk a te chuan mi pahnih an lo kal si a, tu zawk nge Mister Tanga nupui leh fa zawk chu an lo ti a, principal chuan Inchei nalh zawk hi a ni mai a lo ti hmak. Tichuan, Linshu lo zawk chu tha taka biain an lo tawn hle a, chu nu pawh chuan min hai a ni maw ti rilruin a duh ang a, a fapa a luh theih nan lem a chang zui a. Linshu te nufa chu an incheina te hi en ta che u, heta tang hian hruai chhuak vat ru a han ti vel. An principal chuan Mrs Tang hi a fapa a register theih nan han pui ula a han tih chuan Linshu pawh lo tawng chhuakin a fate seat a chutianga midang an lut tur chu a ni lo e, kei hi Mrs Tang ka ni, ani hian ka lem a chang mai mai nih hi a lo ti ve tlat. Chu nu lah chuan dawt a lo la sawi zel a, Linshu nuih chu a za hial. Mrs Tang i ni tak tak a nih chuan Mister Tang han ko la a ti ta hial a, chu nu chuan Aw le tiin a pasal pa thau ve tak hi a rawn kal. Kei hi Mister Tangi chen ka ni e a rawn la ti deuh deuh. A fapa lah chuan Saw nu sawn ka nu hi dawtin a puh a nia a han ti. Chu pa chuan I va zak lo ve a tiin a hau deuh titih a. An zavai chuan Linshu te nufa chu an ring lo a, an an khum rawn ta mai e. An fapa te khan nang hi mi dawheh nu tia va khawi a tum chu a fate pahnih chuan an lo nam sawn pawp a. A pa chuan nangni hian ka fapa kut in thlak ngam a maw tiin khawi a tum chiah tihah Yi Chen aw rawn langin nangni kha Ka fate kut in thlak a nih vaih chuan a rawn ti a, an hawi chap. Chutia Yi Chen rawn lang chu Lin Shu pawh chu a lo lawm kher mai. Ani pawhin, Pawi ka ti lutuk ka lo thleng har deuh a ni a ti ve a. Nono chuan thil awmzia a lo hrilh vat. Yi Chen chuan, Engvanga chutianga a nupui leh fate lo ti nge an nih a han zawt. Kha an fapa te lah khan Zak lo deuh hian a lo chhang vel a, a pa khan a hnung a bengin ngawi tawh turin a lo ti. A nu zawk chuan a lo chhan ve bawk. An nu chuan a lo chhang let ve bawk a. An pa chu chhingchhiin, Tangi chen a nih saw a han ti. Kun la ngaihdam dil vat rawh a ti nghal zung zung. Ani pawh chuan a ti ve mai a, an principal pawh chu chhingchhiin ngaihdam a dil nghal chiam. I chen chuan Lin Shu hnenah chuan Nangin i duh angin han ti ta che a ti. Ani pawh chuan an principal chu school enkawl tui ni a, mahse awm dan a dik loh bakah mi an lan dan maiin i teh a, i nihna hi i phu lo a ti. A rilru hah chu a thu nghal nawk. Amah anga insawi nu pawh chuan inhriatthiam lohna chhe te a awm a ni, Miss Tang lo tiin a lo tlawn vel hle a, I duh duh danin ka awm ang tiin. Mahse ka fapa hi he school ah hian a luh theih nan min pui la a la ti ang deuh deuh. A pasal chuan a lo khak vat a, mahse a la zak lo em em zui. Linshu chuan, Nanga fapa te nena ka fate school a luh dun ka duh lo e a lo ti ve tlat. Chuta karah an fapa chu nuarin a rak vak vak a, Yi Chen pawh chuan, Hetiang hian maw fate in enkawl tiin an fapa chu a nungchang a mawi lo hle a ni tiin a pa chuan ngaihdam lo dil sak ve vat a, a tawpah chuan school atang hian chhuak ru tiin an kal tir a, Linshu chuan a fate chu enroll tur chuan a ti a, an buaina chu a zo ta bawk. In an haw chu an chau hle a, Nono te unau pawh chuan ka mut a chhuak tiin mu turin an room an pan nghal a, Yi Chen chuan Lin Shu hnenah ka ril a cham a han ti, ani lah chuan a lo fiam kual a, tah sawn choka awm i duh chuan va insiam la a han ti kual vel, Yi Chen chuan i noodle siam ka ei chak a han tih chuan Aw le, ka siam dawn che nia tiin a kal a, a noodle siam chu kengin an ei dun a, an ei lai chuan a bowl chu laksakin dawhkanah a dah. Thu hniamin zungbun chu a la chhuak leh a, a propose leh ani pawn a lo pawm leh a, chu zungbun chu thi angin a awrh tir a. Yi Chen chuan, Ka nupui hian a va inhmu em? a han tih chuan, Nupui a la ni lo a lo ti a. Ani chuan, Ka nupui hual tiin a kiss leh. Zing a lo ni a, Lin Shu rawn tho chuan Yi Chen chu va kohin, Ani pawhin i lo harh a tiin a breakfast siam chu ei turin a lo ti. Khawnge naupang ho a tih chuan school an kal tawh thuin a lo chhang a. A ni maw, ka lo mu rei mah mah ni maw? tia thaw han tum chu lo ti thu in eitur hi ei hmasa la a lo ti tlat. An hna kal tur chu an kal hrang a, chutia Linshu kal chu motor in a su ta tlat a, hmanhmawh deuhin hospital ah an hruai nghal. Hospital ah chuan operation te lo neiin doctor in Linshu chu a na ve hle a, a lu a sawhna ah a hriatna 90 percent lai a hlauh theihna chance a sang hle a ni tiin a hrilh a, Yi-Chen rilru pawh a hrehawm hle. Khuma Linshu mu chu awmpuiin, Ka thiam lo a ni. Ka venghim tawk lo che a tiin a inthiam lo hle a, a assistant hnenah chuan Li Cheng, brain surgeon thiam ber zawng hmu la, Lin Shu tan ko ang che a ti. A that chhuah leh ngei ngei a ngai a nia tiin a hrilh a, ani pawh chuan Aw le, lungngai suh tiin a kal ve nghal. Lungngai takin in lamah a haw a, thutthlengah a thu deuh hnawk, Nono leh Chen Chen pawh an lo kal vat a, a pa i lo haw tawh a tiin an nu awmna te an lo zawt, mahse ani chuan a sawi thei mai lo. Tinge a pa, i va lungngaih hmel ve an lo tih chuan thup hram a tum a, a nu a lo haw dawn lo em ni? A tlai tawh si a tiin an zawt chu Yi Chen chuan in nu chu a lo haw rih dawn lo e tiin a hrilh ta tawp. An mahni te kha rawn kalin naupang ho chu mu turin an rawn ti a, Yi Chen hnenah chuan thil dik lo a awm a ni tiraw tiin khawnge madam hi a chungah thil tha lo a thleng em ni a han tih chuan zep thei ta loin accident a tawk a ni tiin a hrilh ta nge nge a, Nani chuan i fate hnenah i hrilh dawn em a han tih chuan a hriat rih loh thuin a chhang a. Mahse ani chuan hrilh turin a rawn. Yi Chen pawh chuan a dik viauin a hria a, hrilh chu a tum ta bawk. Yi Chen chuan Lin Shu chu va hmu lehin a assistant chuan top brain surgeon te pawhin a rawn harh leh a harsat tur thu an sawi tih hrilhin tih theih awm chhun chu a harh leh vat ring reng chunga amah biak a nih thu a hrilh a. Yi Chen chuan hruai haw a duh thu sawiin Lin Shu haw ang aw tiin a hruai haw a. Inah chuan Yi Chen chuan an nu chungchang chu thawnthu hmanga sawiin a fate a hrilh a han tum a, mahse anni chuan lo hre tawhin engtin nge inhriat a han tih chuan anni chuan nizanah Nani nena inthusawi kha kan hre vek alawm tiin an mittui chu a lo tling piau a, an pa hnenah chuan a nu chu kan hmu duh tiin room lam chu an pan a, khuma Lin Shu lo mu chu harh rawh tia chapin an sawi a. Linshu pawh chuan a fate kohna chu a hre ve a ni ngei ang, a kut zungchang chu a rawn ti che ve hret. Thla thum lai a lo liam a, Yi Chen chu a kiang a lo awmin, I muhil rei ta hle mai, engtik ngei lo harh ang tiin a lo be mial mial. Chutih lai tak chuan Linshu chuan I va bengchheng ve tiin a rawn harh. I chen chu a han hmuh chuan I van hmeltha ve, vawi khat hmuh a duh nghal ang mai che alawm ka ni tiin a hmai a han khawih. I chen chuan min hre lo ami lo tiin a hriatna a hlauh tih a hre nghal mai a. Linshu pawh chuan a hrethiam a, I Chen chuan, Lungngai miah suh, ka venghim tlat tawh ang che tia a kuah chu lo nam deuhin, Ngaiah ka la nei miah lo kuah hi a lo ti. Mahse Yi Chen chuan, Engkim a tha leh vek dawn e tiin a fawp a. Linshu pawh lo ziah ve tawhin pawnah te a lo tei chhuak ve thei tawh a, pangpar a lo siam tha mek. Chen chen a kiang a lo awmin a nu i rem dan chu a mawi vak lo a nih hi a lo ti. Ani pawh chuan rem thain eng nge an a han ti leh a, Chen chen pawh chuan tikhan a mawi tawh lo tiin tinge a nu a pa hi i hriat chhuah ve leh inneihpuia sawm i tum a han ti a, ani chuan i nu hian i pa hi ka duh lutuk a ni tih ka hre chhuak a, chuvang alawm a han ti. Chen chen chuan Mahse, a pa in lo rem ti lo ta se a han tih chuan ani chuan pa nei loin keima bulah in awm ang a, Jiang Chen hi kan chhuahsan daih ang a lo ti vel a. Chutih laiin Nono leh Yi Chen pawh lo awm dunin Nono chuan an let hun tur vel chen chen chu a sana hmang chuan a lo zawt a. An ruahmanna ah a tel vek a ni. Reilote hnuah Assistant Li Cheng khan Yi Chen hnenah in lamah buaina a awm a ni tih hrilhin haw vat a ngai a ni. Rang takin a tih chuan an kal nghal. An va thlen chuan tumah inchhungah an lo awm si lo chu a hlauthawng hle a. Assistant hnenah chuan khawnge an awm a han ti. Ani chuan ka hre hauh lo a lo ti si a, an room lam te a han en a lo awm bawk si lo chu a hlauthawng tawh hle a. Lin Shu hian min kalsan leh a niang a tiin a rilru chu a hah hle. Pawn lamah hmanhmawh deuh chuan a tlan chhuak a, tah chuan Lin Shu pawh mokawr nalh tak ha chuan a lo awm. A hmun chu inchei mawi hle in midang ho pawh chu an lo awm vek a, a va kal chu Lin Shu chuan inneihpuiah a lo sawm a, ani pawn a lo pawm. Va pan hnai zelin zungbun a phawrh a, hei hi nangma design ngei a ni a, i tan bawk a ni ka kawl tiin min nei duh angem tiin a hmaah chuan a chhingchhi a, Linshu pawh chuan aw tia lo chhangin zungbun chu an inbun tir a, an kiang a lo awm ve an fate leh thian tha te chu an lo hlim ve hle a, Yi Chen chuan Linshu chu a fawp a, Nono leh Chen Chen mit te chu an lo hup sak vel. An inneih zan a nih chuan Lin Shu chu khumah nervous deuh hian a lo awm a, Yi Chen inbual zo pawh lo lutin Lin Shu a han hmuh chuan I zam em ni? tiin a pan hnai a, I zak deuh a ni maw? Zahna tur a awm hleinem, ka hmu ngai lo che pawh a ni lo a tiin a hrilh. Ani chuan Chutiang a ni lo a lo ti a. Yi Chen chuan, Tun atang chuan ka pasal tiin min ko tawh rawh a ti a, inkoh tirin Lin Shu pawh chuan ka pasal duh tak tia lo koin an pahnih chuan induh takin an infawp ta vawng vawng a, a tawp ta.